ngaithlatute in zavaiin chibai leh vek ule. Tun tuma kan thawnthu ngaihthlak tur hi Pathlawi story a ni dawn a. Tun tum chu ziaktu hian Pathlawi zunah min uai tir a tum niin a lang a. Ngaithlatuten like leh comment kan lo hnutchhiah leh vek ang a. Chhiarin ngaithlang ule. Thawhtan ni a ni a, ni dang zawng aiin kan buai a zualin ka hria. Chu bakah dawr a lo lut an tam hrim hrim a, ni dangah chuan tam tho mahse hahthlak lutuk a ni ngai lo. Dishwasher hna ka thawhna kan dawr hi changkang ve ang reng a, Hotel Regency te ang em a lian leh changkang erawh a ni lo thung. A awmna a laili a, Kulikawn lam emaw, Bawngkawn lam atang pawn rawn kal vang vang hin tam thei khawp mai. Restaurant deuh ngawr ngawr a ni a, mahse restaurant satliah ngawt chu ni lo chiang hle thung. A bikin kan pu ber hmelhriat te hin lo chuang kai hnem a, ei man a to hlawm teh reng nen pawisa lam engah man ngai lo a ni mahna. Dishwasher hna ka thawk e ti lo chuan a chang leh eitur ka sempui ang leh lawp lawp a, harsa ka ti hran lo. BA ka zirlai atang tawh a thawk tawh ka ni a. Kan chhungkua inchhiat kan tawh thut avangin zirlai lam ka chawlhsan a. Tun thlengin BA ka la zir zawm ta lo a ni. Ka thian hnaivai leh kan dawr a thawk thenkhat te hian iknu ah tih chhunzawm turin thu min rawn a. Mahse ka bawhzui lem chuang lo thung. Kum nga kal ta khan ka pain min thihsan tawh a. Kan unau zinga upa ber ka ni a. Unau pathum niin ka naute pahnih hi mipa leh hmeichhia an ni bawk. Zirna lam chhunzawm ai chuan ka naute pahnih zirna senso leh an mamawh leina tur pawisa lo thawh chhuah chu tha zawkin ka hria a. Tun thleng hian ka tum nghet zui ta bur bawk. Kan khua hi Hortoki daih a ni a. Kolasib District chhunga mi ni mahse thingtlang khua ni ve bawk nen mi hian an hre vak loin ka hria. Keimah hi Aizawl lama awm hmun khuar ka ni a. Aizawlah class nine atanga class 12 ka kal chung zawng khan private hostel ah ka awm a. Neih thing lungkhawng tak meuh a awm ka ni a, pawisa te kha inren thei tak ka ni. Inhlawh ka duh thin a, mahse hun a awm ngai si lo. Hostel a awm kha chuan lehkha zir ngawr ngawr a ni mai a, chhuahvah tih vel pawh kan nei vak ngai lo. Lehkha zir kar tluan thin ta na na chu zirna lamah pawh ka ti tha thei hle a. Class ten leh 12 ah pawh kan sikul atanga ti tha te zingah ka tel ve nghe nghe. Pui, vawiin chu Dorothy pui leh lawk rawh aw. Tun thla atang chuan hlawh pawh kan insan dawn bawk a nia. Kan pu chuan ka thleng sil lai chuan a rawn ti a. Sil tur langah viau mah ila aw tih nan ka buk khum ta tho a. Kan pu hi chuan hna leh sum hi duh ve a, ama taima phian bawk si. A dawr a thawk te hian kan tlin lo lek lek thin. Mahse sum duh ka ti tak na a, keini pawn kan duh ve tho alawm. Duh lo nila dawrah kan thawk bik nang. Sum hi chu mihring nunah pawimawh ve em a, a tu amah hi sum duh kan va ti ngawt thei lo a ni. Kan pu in min rawn koh leh chuan ka awmna atang chuan ka chhuak nghal a. Ka thiannu leh ka thian tha tia ka chhal ngam Doro-i hmel ka hmu zawm zat a. Ani nen hi chuan inzui nileng dawn mai la pawi tihna ka nei lo. Kan kalna tur a hla hran lo. Haw hunah ka hman chuan ka silpui ve dawn che nia. Sil tur ila ngah em? A rawn tih chuan Doroi chu nuih zauh pah hian lu ka thin khum a. Sil tur la awm nual mahse a hna thawk zawk rawh se. Nichin khan pu in min bia a, tun thla tang kan hlawh san dawn thu min hrilh a, lawm tak ka ni. Doroi bawk chu tawng siam siam a. Keipawh ka mihring hmu vang chuan ka van ham haih chiang em. Kal thuai ang. Tiin ka thiannu banah chuan ka pawt a. Ani la lo kal nghal lo nasa mai. Kan thil ken tur an lo la dah fel kim lo chu niin. Ka mihring hmu vang chuan ka che buai nghal vek a ni ber. Engei hriat a? A rawn tih chuan Doro-i chu ka en zawk a. Mahse kan dawr thunga thu run awmna lam ka hawi zawm leh a. Chiang lutuk hian kan mit chu intawng ta siah mai. A chal chu ti chuar nang a, min hmu thut chu mak a ti ve tho in ka hria. Eitur an pek fel ta maw tih ah kan kal chhuak nghal a, ka taksa zat mer mer danah min en zui tih ka hre thei. Dawr kawt kan thlen hnu chuan ka hawi let leh kher alawm le. Min lo la en reng a, ka hawi sawn rang hle bawk. En tha ngam lo mai la taksa leh awm dan, a mizia zawng zawng chu la ngai vek a. Tawng thei lo ang mai a hmui a chip hmuk te. Engkim chu hmana ka hriat thin parin chhan a chiah chiah kha la ni. Amah pawh khan min la hre ve chiang alawm. Ni lo. Min hre lo thei nang, min hriat ngei ngei theih nan ka awm tlat. Hostel a kan awm lai khan kum li ngawt kan inhrawn hman a. A tirah phei chuan kan awmna hostel kha ta ni tih pakhat mahin ka hre lo. Hostel chung berah a awm a, a hnuaiah keini kan awm thung a. Boys hostel a siam theih laia girls hostel a siam tlat kha mak ka la ti bang thei lo. Mi thenkhat chuan an sawi sel a, pathlawi a ni vangin ler viau tur an ngai a, mahse ni ringawt bik lo. Kan hostel awmna neitu kha pathlawi ni mahse tuman kan hlau miah lo. Hlauhthawnna pakhat mah kan nei lo zawk mawle. Hostel kan chhuahsan dawn tu ka thil thleng erawh ka dam chhunga ka theihnghilh tawh loh tur thil a ni a, tun thleng hian ka la zak bawk. A wallet thlauh pe turin ka lut a, ka hmuh mai lo avangin sitting room ah chuan ka lo nghak a. Bedroom atanga lo chhuak chu ka van hawi sawn rang kher em. Boxer pawh ni lo underwear chauh hi ha a, a la zak miah lo zui. Dawhkan te ah wallet chu ka dah tawp a. Ual a taka dah ka tum loh teh reng nen ka dah ta tho chu nia. Mahse amah awm tawh hrim hrim a, a hlauhthawn awm loh turah ka ngai hmiah mai. Min be chuang hlei lo a, kum li lai hmuh in chenpui ti tih mai la, biak khat pawn kan inbe ngai lo. Ka awm tir a kan senior pakhat phei chuan Parinchhana te chu a nuin a biak lai chauhin a tawng ka hria. Keini pawh tumah min be ngai lo. Kan mamawh hriat duh pawn a nau fanu rawn chhuk tir thin. A ti hial a. Chutiang khawpa mi inhmuam up chu ni mah se, a hostel awm hrehawm tihna kan nei leh chuang hlawm der lo. Kum engemaw zat a vei hnuah kan inhmu leh hlawl chu ni a. Kan inhmuh khan kan inhlat teh reng nen ka zam ru er er tho a nih kha. Order pe a kan kal chhung zawng chuan ka rilru leh ngaihtuahna ah Parinchhana hmel leh hun kal tawh hlir chu awm a, ka thaw leh hawk thin ringawt. Order chu kan pe zo a, Doro-i chuan min be melh melh a, dawr pawh kan thleng har lo. Amarawh chu dawr chhungah Parinchhana hmel ka la hmu tlat mai. Ani lah chuan a ngai te bawkin min lo la en run a, ka zam lutuk chu ka ke chheh thleng chuan a dik lo vek thei. A hmuh phak a awm lang reng duh loin thleng silna lamah ka kal ta daih a, thawk ka la vang vang phawt a, ka hna chu ka thawk zui nghal bawk. Ka sil chung zawng chuan a hmel tak run bawk chu ka mitthla a cham a, a chhan ka hre bik lo. Doro i pawh buai chhunzawm a ni mahna a hmel ka hmu ta miah lo va, mahse ka ngaihtuahna a kal peng tak tak thei lo. Parinchhana bawkin ka rilru luah tlat a. Ka awmna atang chuan ka va bih leh dek dek thin. Vanneih thlak tak chuan a lo awm tawh lo hlauh a. Kan dawrah Parinchhana a awm tawh lo tih ka hriat chinah chuan ka thaw veng hawk a. Ka awm a nuam sawng sawng a ni ber. Tlai dar nga leh chanve velah kan bang a. Dawraw inen chuan bus in kan haw a, kan titi melh melh a. Tlai dang aiin bus a chuang chu kan tawt viau bawk. Chutah traffic a rawn jam a, a lum bawk si. An inawm duh khawp mai. Ram pawn atangin mi tu emaw, mi pawimawh tak a lo kal thu te kan hre chawp chil a. Chuvanga traffic jam chu ni nghe nghe a. Keini ang mahni hna chiah ngaihtuah nileng thin tan chuan ram pawn atanga lo kal an awm leh awm loh pawh kan hre hman meuh lo chu ni e. Hre ta pawh nila keini tan zawng a tangkai lutuk lem lo. Midang tan chuan a tangkai viau a ni mahna. Dar sarih dawnah kan inluah kan thleng ve thei chauh a, rilṭam zawng zawng pawh reh vekin ka hria. Dawrawh hi kei ang bawkin Aizawl khawmi leh sa dik tak a ni bik lo va, Serchhip lam daih a ni a, kei Kolasib lam ka ni thung a, kan khaw inkar chu hla ve reng mai. Chaw kan chhum chawp a, kan thawhna dawra soup kan hralh bang kan hawn chu kan chawhmeh tur a ni nghal mai a, a awlsam ang reng viau mai. Hmeichhia ve ve e ti lo chuan eirawng tak ngial pawh kan bawl tha hman ngai lo va, zing lamah hian kan bawl hman a, chu chu ni mai. Chaw chu dariat rik dawn tep ah kan ei a, kan ei hnem dun pian leh nghal. Kar tuan chuan kan hna ngai kan thawk tauh tauh a, sum mamawhna sang bawk nen zawm thawt duhna rilru kan pu hman meuh lo chu ni e. Kan dawr thawtna pa pawn thawk tha min ti thei hle a, kan hlawh pawh san ta ngei bawk. Zan lamah ka chhungte nen kan inbe ziah a, nikhatah vawi khat tal inbe lo chuan kan awm ngai lo. Mahni ka awm falna pawh kum tam a ni ve tawh a, Ka kum khatna phei chuan min ngaihtuah hle a nih kha. Tuna erawh tir ang em em chuan min ngaihtuah khuvul chuk tawh lo va. Mahse min ngaihtuah ru reng tih ka hre tho mai. Kum tir lam a ni a, KTP General Conference a hnai tawh tih kan hriat rualin Dawrawi chu phur fal em em a. An khuaah an nghat dawn kher bawk nen haw chu tum ruh hle a. Kei pawh min sawm ve nghe nghe. Mahse a ni ang em emin ka phur teuh lo. Dik tak chuan keini ang KTP ah pawh inkhawm tha mumal hman lo te kal ve na chi ah pawh ka ngai lo a. Pawisa lo thawh chhuah teuh ka duh daih zawk a. Mahse beisei loh takin kan thawhna dawr neitupa chuan kal chu lo tum hle a. Dawr pawh nili chhung khar a nih dawn thu sawi nghe nghe a. Dawraw i lawm lutuk chu ka nuih nasat phah hle bawk. Kar chu ral a, KTP General Conference kar a ni ta reng mai. Zirtawpni tang chuan an kal tan hlawm a, kei leh Doro-i erawh inrini tlaiah kan kal thung. Zirtawpniah te chuan kan inhlawh daih a, vanneih thlak takin inhlawhna tur kan hmu thei fu a, ni lo phei se chu kan re thei dun thin ngawt ang. Doro-i hian nu leh pa nei tawh lo a, chuti chung chuan a chhel em em a, unau tak ngial pawh nei lo a, ka khawngaih thin. Kei chu pa pawh nei tawh lo mai la nu tal ka la nei a. Unau ka nei bawk a, rethei mah ila ka chan chu la tha zawk tho tho. Chuvangin hlim lo ngawt thei pawh ka ni lo. Ka dinhmunah chuan ka lungawi a ngai zawk a ni. Kan veng branch bus hire a kal kan ni vangin zanriah ei dawnah serchhip chu kan thleng a. Inkhawm hmanin thleng mah ila kan inkhawm ta lo law law. Bus ah ka chuang fuh lo deuh bawk nen ka awm chu nuam lo ru hle a. Ka luak chu chhuak ru reng mai. Dawrei te inah kan thleng a, an inti la ni te in a ni mah zawk. Nu leh pa neih lo atangin an enkawl tawp a, an fel ka ti ngei mai. Dawrei pawn a nel em em a, Anite i te nupa tak phei chuan Aizawl a hna thawn phal der lo a, mahse mah zawk chuan a duh tlat si a, an phal hnuhnawh ve mai hi lo ni a, Anite i te nupa chuan fel hi ni tawp mai. A tuk Pathian ni chawhma leh chawhnu chu kan inkhawm thung a, keimah tak chuan an inawm mah mah ka ti. Kan thlen in, Doro-i te inah chuan mikhual dang an thleng ve nual a, a then chu Kawlkul atang te, Khawzawl atang te, Chawrtui atang te leh Thenzawl atang ten an ni nawk hlawm a. Mipa vek ni mahse an fel hlawm hle thung. An tawng duh em em bawk a, kan kum rualpui vek an ni a. Kan titi rual khain kan inkawm tawk viau mai. Pathian ni tlaiah chuan len an rawt a, Thenzawl chu hla lo bawk nen Thenzawlah chuan kan va leng ta ngei a, a nuam ta phian mai. Zan inkhawm hmanin kan haw leh a, inkhawm an kal hma hlawm zia chu pui tak a ni. Keini pawh inkhawm dar hmasa rik hma daihin inkhawm turin kan kal a, mahse thutna kan chang tawh teuh lo. Mihring chu tlep hian an tlep tuar mai. Kan phu mur mur a, a then chun lam a, a then chun zai bawk nen, a then inthut nan zawng bawk a, zah pawh sawi theih tak tak loh. Keini ho pawh thutna zawngin kan tei kual zak zak a, a tu amah chu kan inngaihsak hman lo a ni ber mai. A tawp a tawpah chuan thutna kan hmu fuh hlauh a, mahse lei a ni thung a. Inkhawm chung zawng a din tluan zak ai chuan a thlan awm zawk hrim hrim. A thente phei chu bus chung an lawn a, an thu thap a. Chutiang em em a mihring kan tam chu ka vawi khat hmuh na ni nghe nghe. Vanglai ni chanchin bute zawng chawpin kan thut ta ringawt a. Mahse thut rei takah chuan a nuam leh chuang miah lo. Zaipawl zai kan ngaithla deuh reng a, an zaithiam hlawm khawp mai. Ka tih tur hre lo chu ka hawi kual ka hawi kual a. Ka tum loh lutukin ka hmelhriat ka hmu fuh hlauh mai. Mahse ka mi hmuh ber lah chu ka beisei loh deuh a ni a. Ani chauh hmelhriat ka hmu ta hauh lo. Kan piah lawkah chuan hostel kan awm laia kan senior ten awm a, an tawng melh melh a. A tawpah chuan pakhat chuan min rawn hmu fuh ta. An zavai chuan kan thutna lam an lo kal a, min be bawrh bawrh a, sawi tur an ngah ngei mai. Ehe, saw pa rinchhan a, an zinga pakhat chuan a rawn ti hlawl a, an hawi thap mai. Mahse kei chu ka hawi buai vel peih lo, an hmuh hma daihin ka hmu tawh. Tho, thla la ho ang u, kan inhmu khat hlawm si, pa rinchhan a saw ka va kau nge? Chu nu bawk chuan a rawn ti leh a. Parinchhana hmuh hlauhna ka lain thlalak ho te la rawt ta deuh deuh a, a van tul lo ber tak. Parinchhana chu va ko ta ngei a, mak ka tih ruk em em pakhat erawh KTP General Conference a lo kal ve nulh chu ni. Kum sawmli pelh var var tawh ka ring kha a ni a, nge a lo la pel miah lo zawk. A hmelah chuan pel hmel a pu hran lo. Mahse pathlawi te ni ve a, KTP over tawh ka lo ring ve ringawt kha a ni a. A lo berah kum 35 chung lam chu ni dawn chiang a ni. Ka hriat tir ata tawp mipa incheng vawng tak a ni a, pathlawi hmel zawng zawng a la fai ber hial ang. A hang che lo a, a ngo dan a mawi tawk em em bawk a. A bikin thawmhnaw dum lam hi inhmeh zual thinin ka hria. Dampui, lo hei ta che. Ka thiannu Doro i tawng thawmah chuan ka harh zawk a, eng thil em em nge ka lo ngaihtuah ni? Parinchhana ber lah chuan min lo la melh run zui a, ka zam ru ngei mai. Kan senior te nen chuan phone number te inpe tawnin thlalak kan inthawn sap sap a, nel taka Parinchhan an be mawlh mawlh thei chu mak a ni. An biak ber erawh tawng lo tluk a ni a, a chhan pawn aw leh ai bakin a chhang lo. A aw thum chhah tha tak ka hre chiah chu hun kal tawh ka hre chhuak a. Khani, a aw ka hriat hmasak ber ni leh saruak deuh thaw a awm lai ka hmuh ni kha chuan mak ka ti hle a. A taksa lang tam lutuk chu thuhran ni se. A aw ri hriat mawlh kha keini ang tan chuan a mak a ni. Hostel a ka chhuk hnu thleng khan ka buai a, ka ham haih a, a mak ka ti hle nih kha. Dar 11 leh chanve velah inkhawm kan bang a. Parinchhana chu ka hmu leh ta miah lo. Zep lohah chuan ka zawng ru deuh ngei alawm. Kan senior te anga nel taka biak ve ka chak a. Mahse inhmu leh ta pawh nila ka ngam leh chuang lo vang. Mut hmun thleng chuan ka ngaihtuah zui rauh rauh a. Zinga kan harh chiah chu engkim a pawi zo ta. Kal lama kan bus chuanna chu lo chhuak fel vek tawh a. Thawh kan hai chiang ve em bawk a ni. Phone chu ka check nghal a. WhatsApp group ah an chhuah hma dawn thun lo sawi lawk vek chu niin. Kan tlaw zarah kan veng bus ah kan chuang haw dawn lo chiang hle mai. Lawk! Ti hluaiin kan dinna tlan pel chiah tu motor chu ka um ti tih a. A tlan chak hran lo a. Ka um luih chhan pawh parin chhan a ni tlat a ka hriat vang a ni. Lo ding lawk! Ring deuh tak chuan ka ti a. Zah hre miah lo a ka awm chhan chu Aizawl a haw thlak thuai ka duh vangah ka puh ta ber. Motor chu tlan muang deuh sawt a, a ding ta nghe nghe a. Ka rin ang ngeiin amah ngei a ni e. Min en dan chu urh sun deuhin min en ka ti mai. Kum tam liam ta khan a hostel siamah kan awm a. Nizan maiah thla kan la ho leh a. Eng thil thil emaw lo hmu tawh pawh ni la, hlau a tih viau tur ka niin ka hre ta bik lo. Motor hawn ri thawmah ka harh chhuak zawk a, ni lo lo ka lo ngaihtuah leh hman chu niin. Ani pawh kawng sirah ding ve mai a, min en chik hle bawk. Englo Aizawl ei chhuk dawn em? Ka ti nghal phawng a. Ka zawhna chu chhan a tum pawn ka hre lo. Min en reng ringawt a, duh aiin mi en a nghal mah mah a ni. Ka tihna chhan chu kan veng bus in min tlansan daih a, chawhma ngei a thlen thlak kan duh si a, sumo kan chhuk a nih chuan chawhnuah kan thleng a ni mai, ka ti leh nghal sawk sawk a. Ka zak lo ta sa sa, zah theih loh chhuah law law fuh ta zawkin ka hria. Midang phurh tur i neih loh chuan ka thiannu nen kan lo chuang ve thei ngem le? Ka ti leh nghal mawlh mawlh a, zak lo ka van intiru tak em. A ngen a ngen tawp chu tul miau si ni. Khawiah nge? Thum chhah tha taka tih chuan ka ding mar zawt a. Aizawla haw thlak dawn leh dawn lo pawh hre hmasa hawt loin ka dil thuai kha a ni a. Kan thlenna min zawt chu mak lo hran pa miah lo. Khilai deuhah khian ka ti ve nghal mai a. Doro-i te in lam pan chuan ka kal chho a, a chhan ka hre lo. Parinchhana pawh chu lo tlan chhoh ka ring ve tawp a. Kan thlenna in kawta rawn ding chat ta reng bawk. Nizan ami kha ni em? Doro-i chuan ka beng bula ti sar sar a, ka lo buk khum nghauh a. Kan mi rel pa hmuh erawh kan hlau dun hle thung. Motor khatah chuangin Aizawl lam chu kan pan a, mahse khawvela bula chuan a nuam lo ber ang. Tawngkam khat pawn min be eih lo va, Thenzawl penga kan din te chuan engmah sawi chuang lo. Dariat vel a ni a, thingpui kan inkhawmuang a, min la be ta chuang lo a nih chu. Doro-i zawk chuan a be hmasa a, a motor a kan chuang theih hlauh chu lawmawm thu sawi a, mahse buk khum bak chhanna pakhat mah dawng lo. Kei pawn ka be tawh ngei alawm. A motor khalh lai chiah ngaihtuah ang hrimin a awm a nih kha le. Inbe miah lo chuan kan chuang ho ta zel a. Doro-i lah chu muhil daih zui. A hnungah kan pahnihin kan chuang a. Mutthilh ve tumin ka mit ka chhing a, mahse ka muhil thei teuh lo. Ka sawi thiam chiah lo. Motor chhung chu uap ka ti mai. A nuam hlawl lo a ni. A khalh tupa ni se biak chi ni der si lo va. Ngawi renga chuang tlawng zawng thil nuam tak a ni lo. Mahse Aizawl kan thlen thlak hma theih na ni tlat si. Maubuang kan thleng a, Doro-i chu rawn harh ta hlawl mai. Mahse earphone vawiin a mit chu chhin zawm leh nghal daih a. Rin ai takin kan tlan tluang a. A tlan muan loh teh reng nen a khalh dam phian bawk si. Insawh tih vel pawh kan nei miah lo. Chawi ang. Aibawk khaw tawn tirh kan luh rual chuan a rawn phun sup a. Kei chuan a tawng dan chu phun ka ti mai. Tawng pawh ang lo tlat alawm. Chu bakah hawihhawmna chhe te tal chu hriat ngei ka ring. Kan chuanna motor neitu ni miau bawk si. Dawrah chuan inhnawh puar turin kan chawl ta ngei a. Tum loh deuhin chaw kan ei ve ringawt lehnghal. Chau emaw vel mai mai ei tum kha kan ni a. Parinchhana chuan kan pathuma ei tur chaw chah hmiah a. Mahse sa pakhat mah chhawp tir miah lo. Thlai hnah bai leh thil kan chi hrang hrang bakah an tui hang hawp tur a chhawp tir a. Kan chawhmeh duh zawng tak a la ni zui. Doro inen chuan inthlahrung ru zet chuan kan ei teuh a. Chau vel mai mai ei ai ngawt chuan a puar dan a chiang deuh e. Kan ei man pek kan tum chu zah thlak tak a ni. A phal lo tih hriat lutuk tak mai hian min pek khalh a. Motor lamah min pheisan daih bawk. Motor chhunga kan awm hnu chuan pawisa pek kan tum leh a, chhe te pawn kan lam a rawn hawi lo hrim hrim. A tul lo thu sawi duh lek chauh a. Kei chuan a hostel a kan awm lai atangin a mizia awm ang ka hre tawh a. Doro-i ber chuan mak a ti ni. Ka beng bulah a phun sep sep a, Parinchhana chanchin bak a sawi lo. Vawikhat hmuhna leh hriatna atan chuan Parinchhana mizia pawh mak ve em alawm. Tawng zauh zauh tal se chuan a mak a ti em em bik miah lo vang. Chutah a thu duh phian bawk si. Doro-i tan chuan mak tih loh theih pawh a ni lo. Kei pawh ni la mak ka ti ve tho ang. Dar 10 leh chanve dawnah Aizawl kan lut a. Darthlalang atanga mi rawn en chung hian kan awmna min zawt a. Kan veng awmna chu ka sawi ve mai a. Doro-i erawh muhil leh daih tawh thung. Kan veng kan lut a, ka hlauh ruk ang ngei chuan kan awmna min zawt ta chat mai. Dik tak chuan hre lo se ka duh a, kan awmna a thing ve ang reng bawk si. Chu bakah hre lo se ka duh ni tawp mai. A luhlul ngar ngar hle a, ka sawi hma chu din a tum lo va, Doro-i lo harh leh tawh bawk nen. Ka rilru awm hre miah lo chuan kan inluahna chu sawi mai a, ka khap duh ta lo law law. Engei lo tih dawn? Motor atanga chhuakin kan kalna lamah lo kal ve zel a, a awm dan chu mak ka ti lawm. Haw nghal daih tura ka duh lai chuan a lo kal ve zel thung si. Thingpui lum thiam em? Ka zawhna pawh chhang lo chuan zawhna vek chuan min zawt let a. Doro i erawh ina luh tawh vangin kan pahnih awm dan chu rawn hre ve kher tawhin ka ring lo. Engati nge ka lo ti haw a? Ka chhan let dan chu ka ngaihtuah chiang a, a thlak ka ti hnuhnawh viau a. Ani phei chu min kal pelin inchhunga lut daih tawh thung. Kan inchhung zim ve tak thutthlengah chuan a thu ngawi run a, a van nel awm lo chiang tak. Min lo en a. A mit ko a san ak a, thingpui lum turin min duh tih ka hrethiam nghal mai bawk. Doro-i bawk chuan mak a ti a, Parinchhana hmuh loh lai chuan kan inluah ve mai mai a lo luh chhan min zawt a, ka hre bik deuh lo. Ka thingpui siam a inzawh hnuah Parinchhana pawh chu haw ve leh mai a, a chhuah dawn te chuan a hawi kual te te phawt a, a awmdan chu mak thlawt a ni. Chawhnu lama dawr a kal nghal kan ngaih avangin haw thlak hma kan duh kha a ni a. Mahse kan pu chuan ka la ngaih loh thu rawn sawi hnuhnawh leh a, kan lawm ngei mai. Chawhnu lamah chuan kan mu hahdam a, eirawngbawl hun velah chuan kan tho a, rei lo te mut pawh kan dam phah sawng sawng. A tuk atang chuan a ngai te bawkin dawr lamah kan buai leh char char a. Nin awm ve thin tho mahse nin theih pawh ni chiah lo. Kan sum hmuhna kha ni ve miau a. Chu bakah kei phei chu ka nau na kumah Aizawl a rawn awm hmel si a. Kumin atang ka lo inkhawl lawk char char a ngai zawk a ni. Ka nu ni se upa ve tawh si. Hna erawh la thawk reng a. Hlawh tam tak neia chawm ka chak thin. Keini a fate min chawm nan hna la thawk tauh tauh a. Ka pa tal kha la dam che chu zia deuh tur. Nikhat chu kan dawr kawtah motor a inchhu palh a. Pakhat zawk phei chu nat hmel hle a. Damdawi in lam an panpui nghe nghe a. Ka lo hlauhawng em em thei. Nunna te hi kan ta nih loh zia ka hriat thar phah a, fimkhur tluk a awm lo a ni. Chutia pawn lam thlira ka hawi lai chuan kan pu in dawr chhunga lut turin min ko a, ka lut ve nghal mai a. Ka hna thulh thak khawpin ka lo thlir chu niin. Chutah ka beisei loh lutukin thla thar atanga Doro i hna ang ka thawh dawn thu leh dishwasher tur midang a lak dawn thu min hrilh a, ka lawm lutuk chu awm ngaihna ka hre lo zawk. Lawmthu ka hrilh mawlh mawlh tawp a, ani pawn nui var var chuan min kalsan a, kan pu hi chu fel ve chiang a ni. Chawlh kan dil pawn kan chawlh chhungin aman kan hna tur chu lo ti mai thin. Chuvang tak pawh chuan chawlh ka dil khat reng a, kan chawlh hi chu tul tawp khawk a ni mai. Zan mut hma chuan ka nu te nen kan inbia a, ka hna lam erawh ka hrilh duh rih lo thung. Nakinah hun remchang zawk a la awm mai ka ring. Thla thar kan chuang kai a, Doro-i nen kan hnathawh inang ta ngei a. Kan dawr lianin lun viau mahse kan che muang lo va, kan pu lung pawh kan ti awi tih ka hria. Rilru nuam veng veng thei. Tin dishwasher hna nen chuan a inang lo hle bawk a, a innawm hleih viau mai. Mi thenkhat tan hna hniam tak ni mahse ka tan chuan hna tha leh thianghlim tak a ni. Nilai thawh tan nizan ka nute nen kan inbia chu rin loh takin thil a thleng a, ka nu lo dam lo mek chu niin amah nen pawh kan inbe lo. Ka naute pahnih nen chuan kan inbe char char zawk. Ka nau chiah chuan haw ngaih loh thu rawn sawi ve tak na a, haw erawh ka tum tho a. Ka nu that ve leh mai a rin thu rawn sawi a, mahse ka rilruah ka nu lian ber tawh thung. A tukah chuan ka harsatna leh ka nu dinhmun chu kan pu ka hrilh a, inrinnia haw zawk ka tum thu ka sawi ta bawk a. Kan pu chuan a lo phal em em a, hetiang lam kawngah hi chuan a rilru zau em em a, mahse dawt sawi a haw em em thung. A hmain kan thawhpui pakhat pawh dawt a sawi a, a dawt sawi avang chuan a ban daih nghe nghe. Zirtawp ni zan a ni a. A tukah kan khua haw zawk ka tum bawk nen ka inpek fel mial mial a, beisei loh deuh chuan inleng kan nei ta tlat mai. Kawngka ka va hawn chuan parin chhan a lek chu lo ni a, mak ka ti teh e. Kei chang ka ni lo, Doro-i pawh chuan mak a ti ve hle a. Kan inluahawmna hriat tawh lo zawk ka lo ring kha a ni a, a la hre ve ngei chu nih hmel. A lo leng e ti lo chuan a tawng leh chuang miah lo va, a mizia hi chu mak ve thlawt a ni. Doro in thingpui a lum sak a, mahse tawngkam khat pawn an inbe miah lo. Kei rawh room ah thawmhnaw khungin ka buai char char a, a tawpah chuan Doro i chu lo lutin, Va awm ve tawh rawh, in inhre zawk leh nghal, a rawn ti ringawt a. Ka thil tih lai chu tih zawm mial mial a, room atang chuan min nam chhuak ti tih nghe nghe. Engei tih? A rawn tih chuan Parin chhana chu ka en vat a. Kan ina lo leng pawh mak tih tawh nak alaiin min be hlawl chu mak ti tak ka ni. Ka thawmhnaw ka khung fel a, engei lo tih dawn? Amah pawh en tha ngam lo chuan ka chhang a. A bula thingpui inhung chu la in miah lo zui. Naktuah engei tih dawn? A rawn ti leh a. A ngai te bawkin ka zawhna chhang leh ta miah lo. A upa tawh bawk a, a thu te lo chuan thil ti duh dawn lo tih ka hre tlang nghal vek thei. A khirh ngawtin ka ring. Kan khuah ka haw ka ring. Ka tih chuan chiang zet hian min lo en a. A kut a tih chet lai chu tawp chat a. Ka melh tha ngam leh ta hauh lo mai. Eng i tih dawn? A rawn ti leh a. Zawhna hlir a min be reng chu ka ning ru ve ta. Ka nu dam lo a ka haw ngai tiin ka lo chhang a. Ka aw chu hma ai chuan a khauh a. Nel awm loh rawng kai mah ni se ani min biak dan lakah te chuan la nep tak a ni. Thingpui kha inzawh tawh chuan ka lo seng ang chu tih leh thawh chu ka rual a. Ka hmuh chian takah chuan a lo la in miah lo tak tak mawle. I la in miah na nge? Mak ti zet chuan ka ti leh a. Ani lah chuan ngaihsam hmel fe hian ka inpeih lo. A lo ti awlsam than a. A tawng zawi der bawk si lo. Dawraw in a tawng chu hriat phak vek ka ring. Chuti ka lo sil ange. Tiin no chu la in thleng silna lamah chuan ka phei a. Ka sil fai zui nghal mawlh mawlh a. Ka sil zo ka inher chiah chu taksa lian leh chhah tha tak ka su deuh chawrh mai. Ka mihring sut chu tu dang ni loin parin chhan a ngei a la ni zui. Enge ti tum? Ti pah chuan ka dar tawn tawn a chelh rual chuan ka melh chho kiau a. Anin min melh chhuk run thung a. A rimtui inkah rim nam chek te, a huhang te, inhnaih taka kan awm hrim hrim chu ka zo lo. Ka zam ru tak zet bawk. Engmah ti thum bul chuan min thlah a, a awmdan chu ka hrethiam lo kher mai. Zam ru zet hian ka lo en chho kiau ringawt a. Chutah inher a, kawngka lam pan chuan a kal nul nul a. Drawin kan awm dan leh kan tawng chu lo hre pha tak ang maw? Pindan ah a awm a, keini choka lamah kan awm thung a, a hre pha mai thei. A chan chu kan inchhung a zau lo ve emai. Min ngai eng emaw vek ang tih te, ka laka parinchhana awm dan leh kan inbiak dan atang te chuan ngaihdan a nei ang tih ka hlau hnuhnawh hle a, keimah chu ka dik loin ka hria. Chutah kawngka chu pawn lam atang chuan a rawn inpawt hawng a, parinchhana hmel tak run chu ka hmu leh ta. A chhuak daih tawh kha a ni a, theihnghilh thil eng emaw nei a ni ngei ang. Khawiah nge haw dawn? A rawn ti leh tawp a. Min biak dan teh tawp avang chuan ka en haw a, chhan mai nachang pawh ka hre lawk lo. Chutah ka ngawih deuh ren rawn hnuah, Maw? ka ti ve thei ta chauh a. Mak ka ti em em pakhat chu kan awmna inhnaih fahran loh teh reng nen min uap pha tlat lawi si. A huhang chuan min rawn zem pha ka ti mai, ka zam ru leh er er tawh. Khawikhuang i ni? a ti leh hmuk a. A tawngkam chhuak tawhin ni deuh hmuk mahse thinrim chuangin ka hre lo. A tawng dan ve hrim hrim a ni zawk. I Hortoki ka tih chuan a dinna ngai la ding reng chung hian engtik thleng i cham dawn? a rawn tih zawm leh zat a. A mak ka tih ang reng. Amah zawng khan min zawt thei reng si a. Haw a tum tawh hnuah chutiang thu min zawt hnuhnawh leh vek si chu a mizia ngaihtuah phei chuan a mak thlawt a ni. Ka hre lo le. Sawi tawh angin ka nu dam lo a, ka cham chen tur ka hre rih lo. Pangngai tak chuan ka ti ve mai a. Amah pawh ka en lem hlei lo va, a hmel chu ka en tha ngam lo a ni ber. A hma ang bawkin a chhuak leh daih a. Mize mak tak chu nei chiang a ni. A mak ka ti tak na a, a mize thenkhat erawh ka hre nual tawh a. Kum li zen zawn a hostel ah kan awm a. Khatah khan a mize tlangpui chu ka hre hman vek a, mahse hriat loh tam tak ka la neih ka ring. Pindana ka luh chuan Doro-in min lo en kar a, ngaihtuahna dang a pu ngei dawn niin ka hria. Mahse engmah min zawt lo a, ka thuamhnaw chu kan khung malh malh a. Thil dang a sawi ta daih bawk. A tukah chuan kan khaw lam pan chuan ka haw ta ngei a. Motor chu ka rui deuh nghe nghe a. Motor ruih hi ka hrat ve hrim hrim a. Chuan fuh te ka nei te ni loh chuan ka rui ngei ngei hi ni tawp mai. Motor chhungah chuan kan chuanpui pa pakhat hian meizial a zu khu luih luih a. A upa tawh a. Driver in han khap deuh thin mahse awmzia reng a awm lo. Kan khua chu darkar thum leh chanve hnu velah kan thleng a. Thingtlang tih takah Aizawl angin in tha leh building mawi tak tak a awm ve lo a. Mahse chu thingtlang khua chu ka pian leh murna ngei a ni vangin ka hmusit lo a. Nuam lo ka tih phah loh hrim hrim a, a nuam ka ti hle zawk a ni. Ka nu hmel ka hmu chu ka inthiam lo em em a, a cherin thisen a nei lo tih hriat ngawih ngawih a, dam tha ver vawr thei se ka duh a, mahse chutiang ngawtin thil a thleng thei rih bik si lo. Ka naute pahnih chu ka thil hawn ka pe a, ka nu tan pawh kawr ka lei sak nghe nghe a, dam lo chung chuan a nui var var mai. Keipawh ka nui ve tak na a, ka nui a za lo hle thung. Ka pawisa khawl sa zawng zawng chu ka nu damdawi lei nan te, damdawi in kal nan leh mah enkawl nan ka hmang ta vek a, insenso an a duh khawp mai. Ni tam a ral hmain ka pawisa khawl sa te chu zo thuai a, Aizawl lama let lehna tur tak ngial pawh ka nei tawh lo. Mahse ka nu dinhmun erawh a tha chho viau thung. Pui, nizanah mi pakhat a lo kal leh a, i rawn haw tawh leh haw tawh loh a lo ngaihven deuhin ka hria. Doro-i chuan phone atang chuan a rawn ti a, a thusawi chu ka hrethiam mai lo. Tunge ka la haw leh haw loh ngaihven ve ringawt ang ni? Tu mi pakhat maw? Tiin ka zawt let a. I zin hma zan a lo leng kha mawle. Enteh pui, a ngaihven tlat che in ka hria, a tawng duh lo ve bawk sia maw? Nizan te khan vawi khat bak a tawng lo. I awmna min zawt a, i la cham thu ka sawi a, a haw leh daih. A rawn ti luam a. Parinchhana sawi tih ka hre ve nghal mai bawk. A lo kal ve mai mai nih dawn chu ka lo let thei tep dawn nia tiin thu dangah chuan ka pakai pui a. Eng eng emaw kan sawi hnuah kan inbiakna chu kan ti tawp zui bawk. Zanah chuan ka nu taksa chak lo thut a, ka van buai phili mai mai tak em. A khua chu rawn sik a, a tlun char char a, ka khawngaih bawk si. Engmah tih theih ka nei bawk si lo chu ṭah tawp mai ka duh. Ka nau pawisa kawl tlem a zawng a la awm a, ka nu in enkawlna tur a daih dawn lo tih ka chiang. Chuvang a mang ang ru em em pawh chu ka ni. Kan khaw sumo in damdawi in tha zawk lamah kan inphur phei a, Doro-i chu pawisa puk sak lawk tumin ka khawl a, mahse mu tawh niang, a la thei der lo. Zan tlai ve tawh tak a ni a, mu tawh pawh ni se awm tho e. Ka naute pahnih chun muhil a. Kei erawh ka tlaivar ta thak thung a, ka pa ka ngai hle bawk. Mipa tal nila chuan a zia ang mawle. Hna ka thawk bawrh bawrh ang a, cement uak thlengin thawhhreh ka nei hauh lo ang. Tin pawisa pawh ka la lut hnem zawk ngei ang a, ka nu enkawlna tur pawisa ka thawk chhuak chiang khawp ang. Chutih lai chuan ka phone chu nghawr dat dat a, ka phawrh rual chuan a tawp hman chiah chiah a. Number lawng atangin a ni a, ka call back duh ta lo. Ka nu chu zing dar kuah vela a rawn harh a, doctor pawn a ngaihven viau a, keini a fate tak pawn kan ngaihven hle bawk. Doro-i chu ka be ta ngei a, damdawiin luh man pek tur kan neih daih loh avanga pawisa puk ka dil a, a lo phal khawp mai. Ka nu pawh dinhmun a that leh tawh avangin chawhnu lamah kan chhuak a. Kan in kawta car pawl lo ding vang chu mak ka ti ang reng. Ka en zauh zauh a, a glass a dum vek avangin a chhungah min chuang em tih ka hre thei lo. Chu bakah va bih duk duk kha mawi chiah lo ve bawk a, a chhungah mi an lo chuan phei chuan zahna a ni mai. Inchhung chu kan lut fel a, ka phone chu a rawn ri ral ral a. Number lawng bawk a ni leh a, zing lama min lo call tu bawk kha niin ka hria. Hello. Ka tih rual chuan a off nghal daih a, ka phone chu ka en ngawt ngawt a, signal emaw network a bo ti dawn ila ni hauh si lo. Lo lut rawh. Kan in kawngka kik ri ka hriat rual chuan ka nau chuan a ti nghal a. Ka nu khumah kan mut fel tawh tho bawk nen. Keipawh chu pindan atang chuan ka chhuak ve mai a. Ka mi hmu vang chuan ka ding chiang hle thung. Engei duh ka pu? Ka nau rengtei bawk chuan a ti leh a. A biak pa erawh ka lama rawn hawi ngar ngar a. Engtin nge kan inawmna hriat ka hre hauh lo. Engei lo tih dawn? Ka sawi tur hre lo chuan ka ti ta ringawt a, min en reng bawk si, be lova ngawih reng ringawt zawng a dik lo a ni. Ka ti awmzia chu lo lut rawh, ka ti hnuhnawh leh ta ringawt a, ka biak dan teh tawp chu hawihhawm lo ve em alawm. Chu bakah lo kal chhan a nei turah ka ngai ve hmiah. Engtikah nge? Aizawl a i lo let dawn. Thutthleng a thut fel hnu chuan a rawn ti a. A tawngkam chhuak a thum chhain a pangngai fu a. Tum danga tawng dan ang chuan a ni hmuk miah lo. Ka hre lo le. Ka nu hi ka awmpui deuh phawt anga a that hunah ka let chho ang ka ring. A ni lo pawn ka let tawh kher lo maithei bawk. Ka tih chuan min en nghal run a. Ka hawi sawn daih a, Aizawl lamah chuan let leh ka tum em em tawh lo tak tak. I nu chu tha lo viau ami? A rawn ti leh a, pangngai deuh deuha min bia chu awih awm loh zawk lek lek a ni. Nizan kha chuan a tha lutuk lo va, tunah erawh zia viau tawh. Thingpui lo lum sak la reng te. Ka nau chu ka biak zawm zat a. Ka inchak lo. Ka hma mi chuan a lo ti thung a. Ka nau pawh choka lama kal ta lo chuan pindan lama lut ve leh mai a. Kan naupang ber hminga chhuak lawk bawk si nen. Parinchhana nen tlawng chuan kan awm dun ta ran mai. Enge lo tih dawn a? Tiin ka zawt nawn leh ngat a. I nu dinhmun hi eng chiah nge? Tih zawhna chu min zawt let thung a. Ka en zawk a, mahse ka en rei lem lo. Mi chu en deuh run thin bawk si. Dik tak chuan ka awm a nuam lo thin. A tha lutuk lo. Septicemia nih thu doctor in a sawi a, mahse Pathian zarah dam tha ve leh mai ang. Tiin ka lo chhang leh a. Ka tawngkam chhuak reng reng chu zam ru viau e ti lo chuan a tluang tlam phian lawi a. A bulah hi chuan engtin emawni tak ka awm tlat zel. Ka rawn kal lawk mawle. Kan ngawih dun vang vang hnu chuan a rawn ti a. Kan inchhung chu enkual dan dan a. A chet dan te, a tawng dan te leh mah hrim hrim chu ni dang ang lo tak zet. Kan thu ngawi rei dun tlawk tlawk bawk nen thingpui chu ka lum a. A duh loh thu leh inchak loh thu pawh sawi tawh miah lo. Rengte in lum sak a tum lai khan a duh tawp si lo va. Thingpui ka pek lai te chuan inchak hmel deuh hian a lo ban leh lawi a. Min en run tawh lo a zia hrim hrim e. Darli velah pawh kan inchhungah la thu ngawi reng a. Tawi te te in kan inbe zauh zauh tih lo chu kan tawng lo tluk a ni. Chu bakah ngawi reng chuan a thu rei thei zawk ka ti. Amah chauh pawn awm se tlei viau in ka ring. Eirawng ka bawl zo tep tawh tih ah Rengtei chuan ka nu khua sik thu rawn sawi a, ka eirawng bawl lai pawh ka ngaihsak tawh lo. Ka nu chu rei lo te hnu a luak ta bawrh bawrh mai, thla van muang lo duh tak em. Parinchhana motor chuan damdawi in tha zawk lam kan pan thuai a, awm lo se manga ang zual khawp ang. Damdawi in chu kan thleng a, doctor in ka nu chu buaipui zui nghal mawlh mawlh a. Ka nau rengtei phei chu tap tawp a, ka lo kuah a, Minga leh Parinchhana e rawn ngawi reng a, ka nu dinhmun tha lo tluang lutuk chu hahthlak a ni. Doctor chuan a thisen a hniam thu sawi a, a hniam dan lah chu hlauhawm em em a, ka nu chuan min kalsan ang tih ka hlau tak zet. Zan dar 12 pel fel awr ang tih ah ka hlauhthawn ang ngei chuan ka nu chuan min peih loh san ta nge nge a. Ka na lutuk chu ka tap lawk thei lo va, ka inring hman lo a ni ber. Ka nau reng te i chu tap tlawk tlawk a, hming a tap bawk a, kei erawh ka la tap ve thei tlat lo. Ka nu thihna chu ka awih lo va, awih ka duh lo va, mahse kan khaw lama ruang kan phur haw chiah chu awih loh thei a ni ta lo. Khawchhung chu kan lut a, khawtlang mipuiin min lo hmuak thap mai. Ka nu a thi tih an hriat dan ka hre miah lo va, Hmingana thiante hrilh ang a, chuta tang chuan an hria ni mai thei. Ka nu chhungte leh ka pa chhungte pawn rawn lang sap sap a, ka huatna a zual hle mai. Va pawh ngamin an awm ngai lo va, kan unau tan kan tet te tang tawh belh tlakin an awm ngai lo va. Ka nu leh pa phei chuan chhungte dik tak ni lo ang maiin an en thin a, chuvangin hnaih buai ka tum lo bur a. Pawisa kan neih loh lai pawh khan Doroi pawisa puk ka duh zawk a nih kha. Ka nu leh pa chhungte hi keini tan chuan chhungte tih tlak an ni lo. An ni ngai lo hrim hrim. Ka nu kan chan ta bawk nen. Ka dinhmun leh ka mawhphurhna san zia ka hriat belh chah a. Ka hma hun chu thim vekin ka hria. A tukah chuan ka nu kan vui liam a. Aizawl lama dawra ka thawhpui te pawn lo kal kim vek a. Kan pu thlengin an lo kal a. Dawrawi phei chuan min khawngaih hle a. Parinchhana hmel erawh ka hmu leh tawh miah lo. A car pawh ka hmu tawh lo a, a haw daih a ni maithei. Ka tawt em em a. Ka rilru na a, mi min biakna pawh ka chhang tha peih tak tak lo. Ka naute pahnih chuan puitling ka ti phian a, a hun laiin tap mahse mi biakna an chhang leh thei vek tawh a, an tuar thiam em em a, keimah ber. A upa ber chu ka awm dan a puitling lo hle mai. Kan dawr neitupa in pawisa min pek lai te chuan ka duh leh duh lo pawh ka sawi lo a, ka tawng chak rih lo a ni ber. Engei tih a, aw lo chhuahna lam chu hmanhmawh lo fe hian ka hawi riai riai a. Parinchhana hmel chu hmuh ka inbeisei tawh miah lo. Ka awmna rawn hre chat thin chu mak ka ti bawk. Dampui a rawn ti thum leh dup a, ka bul lawkah chuan a rawn ding tawh a, kei erawh ka thut ngaiin ka la thu reng a. Ka hma a tlang, ni eng avanga pawruai te chu ka thlir tlawk tlawk a. Kut lian leh lum vung vungin ka kut a rawn si chiah chu ka mur chiang teh e. I ṭah chhuak a nih kha. Min en run chung hian a ti sup a. A hmel rumin tak run mahse a aw erawh a dam thum chhal thung a. Ding lovin ka bulah chuan a rawn thu tawh nghe nghe a. Ka hmel aṭang chuan ka ṭah chhuak tih hre thei a ni mahna le. Thil i ei tawh em? A rawn tih leh chuan zawhna min zawh rualin ka mittui tling pam chu bawt a zawi mai. Ka ta chhuak zual em em a, a chhan ka hre lo, ka hre bik miah lo tak tak. Che hrutin a awmah chuan min kuah bet a, kan thut dan chu rem chiah lo mahse min kuah bet hneh hle a, ka tap chhuak ta feih feih bawk. Hahdam rukna riau leh thlamuan rukna riau hi ka nei tlat a. A taksa khauh tung chu ka ngheng ar ar a, ka ṭah chhuak insum zo tawh lo chu zah ka hre tawh lo a ni ber. Ani lah chuan ka tal chhuah hlau tak ang mai hian min kuah hneh em em bawk si. Ka ṭah chhuak zawng zawng chu ka bun ruak ta vek a, ka thawl hawkin ka hria. Mak tak maiin ka ipikna te leh ka rilru ha em em na te chu bo duak a. Ka chhia leh tha hriatna rawn let leh chiah chu ka inla hrang rang teh e. Ka tihpalh, min hrethiam teh. Ka tih chuan ngawi reng hian min en a, ka kut pawh vuan tawh lo a, ka zamna te chun lo let leh tawh ni mai hian ka hria. Dampui. A rawn ti leh sup a. Chutiang chuan tuman min la ko ngai miah lo. Ani ber kherin min ko chu dan a dang zual. Engmah la ei hauh lo. A tih chuan ka melh zawk a. Ka hawisawn leh nghal thuai a. Ka inrei ngam thlawt lo a tin ni. Nichin lawkah ka awm dan avang khan i mi hriatthiam ka dil e. Tipah chuan thawh ka tum chu ka ban rek a rawn chelh a. Ka thu thla leh chiang teh e. Parinchhan, ka ti hluai a, a lamah min pawt hnai thut chu mak ti zet hian ka en chho kar a, kan inhnaih bawk nen ka zam dan chu pui tak a ni. Ka rilruai awm reng chhan hi ka hre lo. Ti sup pah a ka khabe a chawi chiah chu ka thin a phu dawt dawt a, kan in en hnai si, a thawrim te chu ka hre pha vek thei. Parinchhan. Ka tih mek lai chuan ka tawng zawh rualin ka chalah chuan a rawn fawp a nih chu. Nasa takin ka mur chhuak vek a, a hrawk bawk che ralh chu ka hmuh theih awm chhun a ni mai. Heti lai a awm reng hi mawi lo, i nauten ngaihtuah awm. Dam tak leh thum chhah tha tak hian a ti hniam ruih a, chiang tak chuan min en ran bawk a. Sawi tur ka hre lo hrim hrim. A thawh rual chuan min pawt ding ve nghal a, ka ban rekah ni loin ka kutah ngei chuan a vuan a, min kai a, a kar hunna lamah chuan min hruai a. Ka rilruah eng thil dang mah awm thei rih lo, amah tih chauh lo chu. Car a kan chuan luh hnuah pawh ka la ngawi reng a, ka kut chu vuan tawh lem lo va, ka thinphu erawh a la rang tha dawt dawt hle thung. Kan inbe lawk si lo nen a thusawi kha ka ngaihtuah let a, a sawi dik ka ti thar hle a. A upa ber hmun fianrial lamah ka awm daih a, ka naute tan a hrilh haithlak dawn lutuk tlat. Kan inkawtah kan ding a, kan inbe leh tawh lo hrim hrim a. Khaw dang atanga ka nu thiante leh amah hretute pawn lo kal nual a. Tawrhpuina thun chhah chhuah laite chuan pangngai takin ka chhang a. Ka nu thihna chu tuarin hrehawm ti em em mai la ka awm dan a dik chho tan ta. Ka ṭah chhuak zualpui a reh tawh vangah ka ngai tawp mai. Zanah chuan inleng kan nei nual a, Parinchhana hmel ka hmu leh tawh lo va, ngaihtuah pawh ka ngaihtuah thui peih tawh lo. Doroi chu ka bulah awm chawt a, ka rilru hah reng hlauvin min be siam siam a. Ka naute nen pawn innel har hran lo. Ka nu thi tangin kar khat a liam a, Aizawlah ka let leh ta miah lo va. Ka hna atangin ka bang pawh a ni chuang lo, ka let lo ve tawp. Dawrawi erawh let tawh a, kan thawhna dawr neitu pa in let tura tih vang a ni hrim hrim a. Kan pu chuan ka duh hun hunah zawm turin min ti bawk a. Ka naute pawh sikul an kal leh tan tawh a, ka rilru buai ru ta khawp mai. Ka mawhphurhna a sang sawt a, ka tih ngei ngei a ngai tih ka hria. Ka tlin lo palang tih erawh ka hlau khawp mai. Aizawlah hna thawkin awm leh dawn ta ila, ka nauten pahnih chauh awm tur ka ngai ngam bawk si lo. Hna thawk lo a awm ringawt lah pawisa kan mamawhna a sang si, ka rilru buai ve tak zet. Lo lut rawh. Kawngka inkik thawm ka hriat rual chuan ka ti nghal lang lang a. Kawngka hawnga kan inchhung a lo lut mek erawh ka mihring beisei loh tak a ni thung. Eng nge lo tih dawn? Hawihhawm lo zet chuan ka ti tawlh a, min en deuh run a. Mahse thinrim lo tih ka hria, thinrim chhan tur pawh a nei lo. A hmel ve hrim hrim a ni zawk. Thil sawipui duh che ka nei. A tih chuan sawi mai tur ka hre lo. Chang let lawk lo chuan ka en deuh ha a. Thutthlengah thu in banga thlalak intar vel chu en dan dan a. Eng thil nge min sawipui a duh chu ka hre hauh lo bawk. Aizawlah leh lei tum em? A rawn ti leh a. Zawhna a mi biak a uar tih hi chu ka hre ve tawh a. Ngaiah neih mai a tha zawkin ka hria. Ka hre lo lek a let tawh kher lo maithei tiin ka lo chhang mai a. Engvangin chiang deuha min en pah chuan a rawn ti nghal a. Kan inchhung mah nise ka en tha ngam leh ta hauh lo mai. Ka naute hi ngaihtuah ve ngai tawh lawm. Aizawl a awm bosan leh ringawt hi tha ber lo a ni. Pangngai deuh hian ka ti ve mai a. Min en reng tih ka hria. Mahse lam ka hawi tawh lo hrim hrim. Ka thusawi hi ngun takin ngaithla rawh Dampui. A rawn tih chuan ka en zawk a. Ka hawisawn leh nghal thuai a. Ka hminga lam hian engtin emaw ni tak ka awm tlat zel. Ka dawrah lo thawk rawh. I thawhna hmasa a, i hlawh ai let tam i hlawh ang. A rawn tih chuan ka en lo thei ta lo. Engvanga min sawm nge nih ka hre lo a. Chutah a thutak hmel em em zui. Ka sawi vek tawh kha. Aizawl lamah ka let leh nih pawn ka naute zirna vang chauh a nih tawh ka ring. Chuti mai a let awlsam a ni hleinem, i hrethiam lo nih kha. Tiin ka lo chhang ve leh mai a. Ngaithla teh. Ti thum chhal pah chuan ka dar tawn tawn a chelh a. Ka thutna bula rawn awm phei leh daih tawh a, a lam ka hawi tlem vang a ni mahna a lo tawlh phei lai pawh ka hre lo hrim hrim. I thawh mekna dawrah hian thawk tawh suh, ka dawrah lo thawk zawk rawh, i inchhir lo ang. Hlawh pawh tha dawn. I naute pawh Aizawlah zirna i chhunzawm tir vek thei ang, chutiang khawp chuan hlawh ka pe thang che. A ti thum bul bul a, ka hriat tawh a tawng sei ber a ni hial ang. Engatinge hetiang hian kan unau laka i awm? Engvangin nge i dawrah chuan min thawh tir i duh chhan? Min khawngaih em ni? Ka aw chu a zuai raih a. Min khawngaih pawh ni se awm ka ti viau tho. Khawngaih vang lam pawh ni lo. Tawk la ni mai. A ti nghut a. Ka lu chu ka thing vat thung a. A hmel atang chuan a lungawi loh hmel khawp mai. Ka lawm hrim hrim e, min duhsak a. Chaw lo ei ve nghal ta che, i duh zawng chawhmeh kan hmeh ka ring chuang lo na a, ka ti ta daih a. Zep lo ah chuan offer tha tak a ni tih ka hre ve reng. Lo tam hmel bawk si nen, thawh pawh ka hre em em lo. Mahse awlsam takin ka ring nghal ringawt thei lo a ni. Lo inngaihtuang che, ka lo kal leh hunah chuan rilru dik tak min hrilh la, chutah chuan chaw pawh ka ei zawk ang, tih leh din chu rual a. Min hnungchhawn zawng chuan a chhuak ta nul nul a, ka thlah lo ta law law. Ni intlak lam a hnaih a, ka naute pahnih school bang pawn rawn haw a, an fel hi ka ti ve thlawt a ni. Anmahni tawk an puitling dun em em a. Hminga phei hi chu mipa ni vang nge a puitling zual em em a. Rengtei pawh bang chuang lo. Eirawngbawl leh inchhung sekrek khawih kawngah min awl hneh em em a. Keimah ber hian u nih ka tlin lo berin ka hria. Zanriah kan ei lai chuan Parinchhana nen kan inbiak dan chu sawipui ka tum ru deuh a. Mahse tawng dun siam siam bawk si. Kan hlim ho dar dar leh zel bawk nen. Ka sawi theihnghilh daih a, mut dawnah ka hre chhuak hnuhnawh leh chauh a, a tuka sawipuiah ka dah ta tawp mai. A tukah chuan a ngai te bawkin inah ka awm leh a, Parinchhana thusawi chu ka rilru ah a awm reng a. Ka naute pahnin lo haw chuan eirawng bawl pahin ka sawipui ta nge nge a. Anni chuan thawk turin min duh viau a, kei tak pawn thawh hrehna ka nei lem lo. Mahse thil eng emaw a awm palang tih ka hlau a ni. A dawra thawk turin min sawm tawp ringawt a, a chhungte pawn ka thawn duh kher lo maithei. Eng pawh nise thawh dawn rau rau chuan zawh chian leh deuh chu ngai a ni. Ka naute pahnih berin ka thawh pawi an ti lo a, lo tha dawn tho bawk nen thawh tumin rilru ka siam fel ta ringawt mai. Ka naute pahnih sikul kalna tur zawng zawng nen lam ka tum theih vek tur thu kha min hrilh miau a, ka naute lah in Aizawla sikul kal an chak bawk si. An duh anga awm leh thutlukna siam chu fuh berin ka hria. Zirtawp ni tlaiah Parinchhana hmel ka hmu leh a. Ka naute school ban hma hian a lo kal ve ziah a, kal hun a hria ka ti viau mai. Kan inchhunga a lo luh tirh chuan a ze ngai te bawk hian engmah sawi lo a, a lo lut tawp a. Biak vak ngaihna ka hre thin lo. Eirawng bawlsan ka tum deuh uk a, mahse la hma ang reng bawk si. Zep lovah chuan a bula awm chu zahawm ka ti ru thin. Min uap churh ni mai hian ka hria. I ngaihdan chu i siam fel tawh em? A tawp a tawpah chuan min zawt ta nge nge lawm. Mahse min en chuang miah lo. I dawr a thawk turin min sawm ringawt a, hnathawk tur i mamawh vang nge min khawngaih vangin min thawh tir dawn? Tiin ka zawt ta nge nge a. Chu thil chu ka hriat chak ber zinga mi pakhat a ni. Chu lam zawng i hriat a ngai hran lo. Ka thu awih tawp mai rawh. Lo thawn tur a awm lo. Ti chauhin min chhang leh a, min chhan dan chu lungawi thlak lem loh hle mai. I chungten hemi chungchang hi hre ve em? Hei tal hi chu i sawi ka phut ve e, lungmuang taka ka thawh theih nan ka ti leh hram a, a hne hmel hle leh nghal. An hria lawm, kan inbiak hmasak tlai khan ka hrilh vek tawh. A rawn tih chuan ka awm pawh nuam deuh a, a chhungte hriatpuina tel miah lo a thawh ringawt zawng thil dik a ni lo tlat. Enge chawhmei siam dawn? A rawn ti ta daih a. A zawhna min zawh ber kher chu mak ti tak ka ni. Ka hawi hu mai. Maw? Ka ti deuh haw a. Chal ti chuar nang hian min melh chhuk run a. Hawisawn chuan a zawhna awmzia chu ka ngaihtuah chiang a. Ka hre chhuak rang teh e. E aw englo ka hre lo. Sangha tin i dung em? Nge kan hmeh ang? Ka ti bah nawk nawk a, ka che reng reng chu ka lai vel vek a, ni dang aina mi uap chu na zualin ka hria. A tui ang. Ti sup pah chuan kawngka lam chu pan a, ngawi reng hian a chhuak daih a. Veranda chuan chhuak nghalin a kalna lam chu ka en zui a, dawrah kal dawn a nih ka ring. A motor pawh keng chhuak hleinem. Dawr atanga lo letin sangha tin bur thum lai mai hi rawn keng phei a, a tul loin ka inthlahrung hle mai. Inchhungah lutin ngawi reng hian a che a, chemte chu zawng niin ka hria. Sangha tin chu awlsam te hian a hawng zung zung a. A chet dan vel chu eirawng bawl thiam a ang ka ti. Nge a lo bawl thiam reng zawk. Ka naute pahnih pawh chun lo bang a. Kan inchhung ngei a parinchhana che vel an hmu chiah chu mak an ti ve tho in ka hria. A mak ve em asin. Khawpui mi ni a, mipa ni leh nghal a. Sangha tin te a siam thiam vek a. Thingtlang pa chu ni se ka hrethiam deuh mahna. U. I thawhna tur dawr neitu pa chu mi pindana kan awm laiin Rengtei chuan a ti a, engkim kha ka hrilh vek tawh a, an vawikhat inhmuhna ni lo bawk nen an hrethiam nghal deuh reuh chu awm ve tho mai. Aw ni e, mahse biak huam huam chi ni kher lo, chutiang mi chu ni pawn ka hre lo, ka ti tha ve mai a, ka thusawi chu hre kar dawn tih ka hria, a zawm ngei bawk ang. Parinchana ho chuan zanriah chu tui ti takin kan ei a, sangha tin pawh kang tui teh e. A tawng duh lo viau e ti lo chuan a tawng tawi hmuk hmuk a, kan naupang ber hminga chuan a nel phian leh nghal. Mipa ve ve an nih vang a niang ti dawn ila, Rengtei pawn a nel tho bawk si. Kei erawh in ka nel leh nel lo pawh ka hre lo, ka za em em zawk a, a bulah chuan a chhan ka hriat si loh hian ka zam ru er er zel bawk. Chaw chu kan ei kham a, pawn a chhuak daih a, a ruk chuan ka thli thlai deuh a, a mei zu lai ka hmuh chuan inchhungah ka luh san a, pawnah chuan a awm ta reng a, a thawm lah chu reh vung vung bawk si. haw ti dawn ila motor a la inhung run bawk si. Amah chauh pawn a tlei khawp mai. Naktukah ka lo haw ang, muttui ule. Mipa aw thum bul ka hriat rual chuan ka ke pen ka tawp chat a. Dar sawm a ri dawn hnai a. Ngaihven tuma chhuak kha ka ni a, a aw ka hre chiah chu luh leh daih ka chak rum rum. Enge? A rawn tih chuan ka phu dawr a, min lo en reng tawh chu niin ka awmna lama lo kal phei a, a palian bawk si ka zam ru kher mai. Englo i haw dawn em? Ka sawi awmzia chu hawi tum em? Nge rei tum zawk? Inthlahrung aw zet chuan ka ti a, kan indin hnaih viau bawk. Tun ang zanah hian haw turin min duh em? Zawhna bawk chuan min chhang let a, ka ngawi ta kar a. Ka awm dan leh kan boruak chu ka sawi thiam chiah lo. A nuam lo ti dawn ila nuam tho bawk si. A nuam ti dawn ila nuam chuang der si lo. Reh ka tum a. A thei em ang chu maw? Ti leh pah chuan min kal pel a, inchhungah chuan a lut tlang nghal daih a. A awm dan chu hmana parin chhan a kha ang tawh lo. Mahse mah ngei la ni si. Ka zawhna te chhanga min be ve peih te, a dawr a thawk tura min ti leh zel te chu mak a ni. Riah chu i la tum tak tak a mi? Inchhunga kan luh hnu chuan ka ti a. Phone khawih mual mual hian a thu ngawi run a. Ka nauten ka tawng an hriat ka hlo avang chuan ka tawng ring lem lo hle bawk. Parinchan, ka tih leh chuan a phone khawih lai en tawh loin ka lam chu a lo hawi chho a. Kan in a ni a, hawisawn hmasa zawkah tan ka tum lo ve bur thung. Rizai sin tur a awm loh chuan sin lo pawn ka mu thei, a rawn ti daih a. Dik tak chuan a riah ka phal lo pawh a ni lo. Mak ka tihna chu la kiam thei lo zawk a ni. Rizai sin tur chu awm alawm. Mahse chhuat a mut a ngai dawn a, eng lo. Khumai mut duh chuan a theih tho a nia. Ka ti ta ringawt a. A lu thingin phone chu khawih zawm leh daih a. Khumah mu mai rawh, minga chhuatah mu zawk rawh se. Ti leh in chet sawn ka rual a, mahse ka kal thui hman lo. Ka ban rekah chuan a vuan a, a kut a lian tha hem hem bawk nen ka ban rek chu hum hneh kher mai. Chhuatah ka mu thei. Ti supin ka mitah tak chuan min en a, a hma zawnga hawisawn hmasa zawk ka tan tum lo ve ngar ngar kha tunah chuan ka hawisawn leh ta nge nge. Ka taksa si ka piangin ka danglam em em zel chu chhan ka hrethiam lo tak zet. Rizai ka la dawn. Min vawnna kut en chunga ka tih sap chuan tha tak chuan min thlah ve mai a. Bedroom ah lutin rizai bawm ka hawng a. Ka naute pahnih chu khum an lo mu fel diam tawh a. Mahse an la muhil lo ve ve thung. I duh chuan khumah pawh mut theih tak tak a nia. Hminga te chu chhuatah mu thang alawm. Nang zawng i mu ngai tawp nang. Rizai leh lukham thut thleng a dah pah chuan ka ti a. A lakah chuan ka inthlahrung ru ve reng. I mutna tur kan phahsak nghal ang che, i mut a chhuak tawh palh ang. Keimah bawk chuan ka ti leh a, a tawng lo miau a, kei tal ka tawng lo a nih chuan a reh tlawk tlawk a ni mai. Chhuat ka phiah fai hnuah mutna tur chu ka phahsak mawlh mawlh a, rizai thenkhat chu ka phah mai a, chhuat changa mut tir tlawng ringawt zawng a dik lo a ni. A mutna chu dup hran lo a. Mahse chhuat chunga pawn pakhat lek phah ai chuan a dup nuam zawk hrim hrim ang. Rei pawh hun hmang loin ka phah fel a. A lukham leh rizai sin tur nen lam ka siam sak vek a. Ka hawi chhuak chiah chu min lo en reng a, ka hawi sawn rang khawp mai. Room ah chuan ka lut a, ka naute pawn muhil daih tawh a. Kum khatah Rengtei nen kan mu dun a, hminga kum hrangah mu thung a, ka mut lah chu chhuak eih lo leh nghal. Dar 12 ri dawn tawh a, ka la meng kar a, thawm a reh thiap dan an muhil vek tawh nih ka ring. Kan hma hun tur ka ngaihtuah neuh neuh a, buaina pakhat ka nei leh ta. Aizawlah chhuk ta pawh nila khawiah nge kan awm ang? Doro i nena kan in inluah ṭawm kha chu te mah mah. Keini unau pathum awm belhna chi ni lo. Inluah tur kan zawn chhung tal chu awmna tur kan nei a ngai. Chutah kan inluah tur a luah man a lo to fu thei bawk a. Rilru buai duh leh ta hle mai. Ka che sek a, ka bula mi chu mutui tawh em em thung a. Ka zun a chhuak deuh tho bawk nen. Zung turin room atang chuan ka chhuak ta ringawt mai. Sitting room a mu thluang duai. Mipa lian leh sei zet chu tih harh hlau takin ka kal them them a. Chhuat thing a ni bawk si nen, a chang lai chu ka hel hram hram a. A chang lai rah hi chuan chhuat chu chik tawt zel a, zan lai a ni leh nghal. Ka rap a nih vaih chuan thawm chu ring viau ang. Bathroom chhung ka lut chiah chu ka thaw huai thei. Tih harh ka hlau em bawk a ni. Ka zung zo ka chhuak tur chu ka insiam tha hmasa te te phawt a. Kal lam ang bawkin thawm chu ka dim phei leh viau a. Bedroom kawngkhar ka thlen dawn chuan Parinchhana hmel chu ka en zauh a. Tui taka muhil suk suk hmel chu lut ta mai lo chuan ka en deuh reng a. Kan unau pathum tan Pathian rawn tir a ni maiin ka hria. Khum chu ka thleng a, ka mutnaah chuan ka ngaihtuah zui rauh rauh a. Pathian hnenah lawmthu ka sawi rilru nghal bawk. Kan laka Parinchhana awm dan ber chu ka ngaihtuah nawn leh thin. Min pui ringawt te, a dawr a thawk tura min sawm ringawt te, engkim chu mak thlawt a ni. Amarawh chu awm lo se chuan kan buai viau ang. Ka nu thihna insenso ngai zawng zawng te kha man a tum vek a. A lakah chuan inthlahrun loh theih pawh a ni lo. Ka mit ka men leh meuh chuan khua lo var vek tawh a, ka bulah reng te ei mu tawh lo va. Chutiang bawkin hminga pawh tho daih tawh bawk. Sitting room ka thlen chuan Parinchhana mutna pawh lo ruak huai tawh a, inchhungah tum an awm lo hrim hrim zawk. Khawnge Parinchhana a haw tawh mi? Tuikhai chunga rengtei lo lut chu ka be nghal a, ani chuan nui chung hian, Haw lo ve, hminga nen tuikhur an awm mek. Parinchhana hi maw a hmel phu loin a fel tawp. A rawn tih chuan mak ka ti kher mai. Parinchhana'n tui a chawipui cheu maw? A va zahthlak zawk ve, engatinge min kaihthawh loh? Ka ti hluai a, ka hmai chu ka phih sawk sawk a. Tui min chawipui ngai khawpa kan awm chu ka inthlahrung leh em em tawh. Ka hmai phih zo ka inhruk hul lai vel chuan hminga hnungah Parinchhana ngei chu lo lut a, tin pahnih lo khai lut a. Hming erawh chuan pakhat chiah khai thung a, tin chu tui kawhna kawh ngai khawpin keini tan chuan a lian tha ve a. Mahse Parinchhana tan zawng a lian lo kher mai. Pahnih rawn khai lut hial a nia. Ama palian hrim hrim a. Kawngka a chhuak tur te chu kun hial mawle. Inthlahrung viau mai la ka be ta lo law law. Chawhmeh inchhuang chu ka vil zawm a. Siam belh tur ka dap nghal bawk a. Nizan lamah sangha ṭin kan ei bang deuh nual a, a rin theih mai turah ngai ila. Mahse a hlui ngawt hmeh ai chuan chawhmeh dang siam belh ka tum ta tho a. Alu ka kang a, Parinchhana berin a ei duh lo leh siang tih ka hlau khawp mai. Ka tho har ve hrim hrim bawk a, thawhhma ka tum teh reng nen. Mahse nizan khan ka meng rei deuh hret chu ni. An pathum an tei an tei takah chuan tui pawn chawi ngah thuai a. Ka naute pahnihin Parinchhan an nel ta viau chu ka hrethiam lo lek lek. Chaw kan ei lai te chuan hminga chuan a be deuh reng a. Pakhat la intawi te te hian a chhang thung a. Rengtei pawh bang chuang lo, a tawng siam siam a. Keimah ber chu chaw ei chhung zawngin ngawiah ka tang tluan thak a. Chaw kan ei kham hnuah pawh ka la tawng lo hrim hrim. Rengtei school kal tur chuan min biak lawk a duh thu sawi a, pawn lamah ka zui chhuak ve nghal mai bawk. Enteh maw u? Tukin khan Parinchhanan a sawi a, mahse nang chu i lo la tho lo. Aizawla kan school kalna tura biak fel tawh thu min hrilh a. Parinchhana hi mak e, upat hmel viau tawh mahse fel ka ti. Hminga pawn Aizawla awm a chak hmel tawp. E chuan maw, kan awmna tur nen lam min ngaihtuah sak vek tawh nia. Vawiina a hawm hain lawmthu lo sawi ngei ngei ang che. Rengtei chuan a ti nghal mawlh mawlh a. A tawng chung zawng chuan ka ngawi reng a. Kan unau laka Parinchhana chet dan chu hriat thiam a har tak zet. Min khawngaih vang a nih ka ring ber tawh. Fimkhur la aw, tiin ka thlah liam a. Inchhungah lutin Parinchhana hmel ka hmu zawm zat a. A kamis chung lam kawr kilh pahnih inkilh lo kara awm lang chuan ka mit a la ru em em leh nghal. Dar engzat ange chhui tum a? Ka tih chuan min en reng a. A sana bun lai en zawkin ka lam chu lo hawi leh a. Kei erawh ka hawi sawn daih thung. Ka rualin chhuak nghal mai ula that ka ring. A rawn tih chuan ka en nghal thuai a. Min en lovin a kawr kilh chu lo kilh tha mawlh mawlh tawh a, chhan dan tur pawh ka hre rih lo. Inawmna tur pawh ka ngaihtuah fel tawh. A rawn ti leh a. Kawngka bulah dingin tile bang chu ka ngheng a, a ruala kal leh kal lo chuan ka rilru tibuai leh ta khawp mai. Sawi lo mah la min khawngaih tih chu ka hrethiam a, mahse ngatinge hetiang em em a min puih kher i tum? Kan lawm lo lam ni lovin a chhan tal ka hre duh ni. I dawrah min thawh tir i tum a, kan inluah tur nen lam i lo ngaihtuah fel vek tawh bawk a, a chhan min hrilh thei ngem? Ka tih chuan min en chung hian Aizawl thleng thla phawt ila, ka puih chhan cheu dik tak ka hrilh dawn che nia. Ti pah chuan a inha tha zui nghal mawlh mawlh a, a insiam zo ti tih chu ni mai. Engti ka chhuah ngei tih a, engpawh nise ka naute pahnih hma hun ka ngaihtuah tho bawk nen kan zui thla phawt cheng a, a theih ang angin keini unau min puihna hi kan rul leh ngei ang che. Ka tih chuan ka thusawi chu bengkhawn zawng tak a ni mahna, min en chiang hle bawk. Rul ka phut lo tih hre reng rawh, i naute pahnih school bang lo haw phawt se, kan chhuak ang, a ti deuh hmuk a. A hma aina tawngkam chu hriat a nuam lo va, a thinrim ni mai hian ka hria. Kalsawnin tih tur dang awm chu ka ti zung zung a. Vawiin la la kan chhuak dawn a nih si chuan engmah ka la insiam fel hleinem. Ka naute thuamhnaw chu ka khung fel sak thlap a, bag erawh kan ngah deuh ta a ni. Amah parinchhana ber pawn min tihpui ve a, mahse vawi khat mah kan inbe leh tawh lo. Ngawi reng hian a thingpui in tur ka siam sak chu ka pe a, a in ve mai bawk a. Kan innel tawn lo ve chiang a ni. Keimah tak hi chuan hman ang thoin ka zah a. Ka zahna chu awlsam takin a reh thei mai lo leh nghal. Kan harsat laia min puitu nih mai bakah kan hma hun ti eng thei tur khawpin min pui a la tum leh zel a. Keini tan chuan han zah loh ngawt chi ni lo a ni. Tlai lamah ka naute pahnih school bang an lo haw a, kan tum angin thil a kal lo chiang hle thung. Keimah ber pawh ka tlaw hrim hrim. Awlsam taka school kalna sawn theih mai tur angin ka lo ngai ringawt a, ka tawn hnu vek a ni leh nghal. Ka ngaihtuah kim lo tak zet. Parinchhana pawh chuk loh phah a, a ngai te bawkin chhuatah mu leh a, a tuk zingah erawh ka tho hma ber tawh thung. Ka naute pawn an principal hnen atangin certificate an rawn hawn a, an mark sheet thenkhat an lo hawn bawk a. Engkim chu Parinchhana kutah kan dah tawp a ni ber. Keimahni chen chuan a lakah kan innghat bur a. Zahthlak chu ka ti ve reng. Mahse Parinchhana chu ka tan Pathian tirh ni mai hian ka hre tlat si. Rengtei leh Hminga chu school an kal ta lo law law a. Aizawl lamah kan chhuk a. Amah chuan Parinchhana nen kan thu a. A hnungah Rengtei leh Hming an thu bawk a. Kan bawr thla ang reng hle bawk. Bungrua ni se kan keng thla nual a. Mutbu leh engemaw ni neuh neuh a tam fu mai. Kan inkeng thla kim thawkhat viau chuan ka hria. Dawrawi pawh ka phone a, kan chhuk thu te ka hrilh a, min hmu chak tawh thu te sawi luam a. Mahse kan awm dan tur ka sawi chiah chu mak a ti teh e. Kan chawlh lai a ni a, ni lo se chuan midang awm laiin ka sawi ngam teuh lo mai. A bikin Parinchhana ber kher kan bel tur chu mak a ti a, ka hnathawh lai nen lam ka bang vek dawn bawk si. A mak a tih pawh chu awm ve tho mai. Aizawl kan thleng a, kan inluah tur awmna lamah chuan kan tlang nghal a, a zauin a changkang khawp mai. Luahman a to ka ring em em bawk a, kan inchawm zo lo mai ang tih ka hlau hle bawk. Mutbu te chu keng thla ve teh mai la hmanna tur em em a awm hran lo. A chhan chu awm sa vek a. Kan mutbu ai mah chuan a thianghlim zawk a, a felfai zawk bawk a. Kan inkeng thla thlawn a ni ber. Parinchhana chuan kan inkawngka kalh dan te, hmanraw hman dan tur thleng chuan min hrilh nghal vek a. Kan zingah zanriah ei bawk a, zan dariat dawn a haw ve thei ta chauh. Dawrawi chu ka pe nghal a. Kan inluah thar a min lo zawm turin ka hrilh a, mahni chauha inluah hran zawng a ngaihthat thlak lo e mai. Dawrawi chu lo leng phei ta ngei a, a ni te kan be nghal a. Dawrawi berin kan bula awm a hreh lo bawk nen inluah tawm chu an lo phal khawp mai. Ka naute nen hian an innel em em a, an infiam bawrh bawrh a. Hminga nen phei chuan an inngam ang reng. A tukah chuan Parinchhana hmel kan hmu hma hle a. School kalna tur buaipuiin hminga leh rengte i hruai chhuak a. Kei leh Doro-i erawh dawrah kan kal thung a. Ka ban dawn thu leh dawr danga ka thawh dawn thu kan pu hrilh ka duh vang a ni pakhat. Dawr chu kan va thleng a. Kan pu chuan min lo lawm thiam khawp mai. Ka ban tur thu hriat takah chuan min ui hle a. Mahse rilru zau tak hian ka duhna hmuna ka thawh theih thu sawi thung a. Ka rilru pawh nuam huai thei. Aizawl kan thlen thlak atanga ni hnih hnuah Parinchhana dawrah chuan ka thawk tan a. Dawr pangngai leh restaurant dawr bawk a ni dawn emaw ka tih laiin showroom deuh reuh hi ni a. City Car Bazaar en rental neitu ni tih ka hre ve chiah. Ka thawhna chu changkang em em a, a faiin a thianghlim hle a. Ka thawhpuite nen chuan kan inthlau vawng vawng khawp mai. Kan incheina leh kan hmel hrim hrimah kan inang lo hle a. Anni chu khawpui mi an ni tih hriat tak hian inchei an inhmeh em em a. An incheina pawh hniam hran lo. An tawngkam te, an nuih dan te, an nungchang hrim hrim chu khawpui zia ngawih ngawih. Chu tak chu ka inthlahrunna chhan pawh ni chiah reng a. A hmei a pahin tuman min be duh lo nghe nghe. Tlai dar li velah keimahni bik kan bang a. Hnathawk dang i rawn la awm thup a. Kei phei chu Parinchhana'n min hruai haw daih a. Ka thawhpui te chuan min en duh hlawm teh. Kei tak pawn mak ka ti. Min hruai kher ngai loin ka haw ve thei reng a. Bus pawn ka haw thei reng. Mahse min hruai chu ka sawisel pawh ni lo. Ka duh lo pawh ni chuang lo. Ni lo, tlem chuan ka duh lo leh deuh si. A chhan chu amah a zahawm khep khup si a. A lakah chuan ka inthlahrung a ni. Kan inkawt thleng chu min thlah a. Drawii kan bula awm ve daih thu te ka hrilh ve luam a, a tirah kha chuan ka hrilh tha ngam lutuk lo. Mahse engkim min buaipui sak tu ni tlat a, a lakah chuan zep nei emaw dawt sawi ka duh hauh lo. Ka tawng deuh luam tak na a, tawngka chhanna erawh pakhat mah ka dawng lo a, min buk khum zauh loh leh a ngawi tawp a. Mahse chu chu a mizia ve reng a ni tih ka hre bel tawh a. Huat enah pawh ka en lo hrim hrim. A haw tlang tura ka ngaih lai chuan a lo peng lut a. Rengtei te unau sikul an bang tawh bawk nen thingpui siam sak a tum chu lo duh der lo. Mak ve tak chu ka thingpui siam chauh hi in duh ni maiin ka hre tawh. Dawrawi siam sak ngel pawh kha in ngai lo va. An chhawp sak pawn a ngai ngaiin a hung dai vek zel tho. Ka thingpui siam erawh in har lo em em leh lawi a. Ka chhawp rual deuh thaw hian a in nghal mai zel a, kan inhriat tak tak na la rei hran lo mahse a thu a duh hle tih leh a luhlul tih thleng chuan ka hrechiang thawkhat viau tawhin ka hria. U, Princhhana lo kal. Rengtei lam chu ka hawi zawk a, Princhhana ngei mai chu lo ding ngawi reng a. A dawra ka thawhna pawh kar khat a ni ve tawh a, tawng tam lo viau mahse ka rin phak bakin a fel daih. Lo kal rawh, vawiin i kal bik na nge? Ka lo ti zung zung a. Aman chawlh min pek miau avangin inrin nitin ka chawl dawn a. Chuvanga chawl pawh chu ka ni reng a. Ani erawh chawlh chhan ka hre hauh lo. Khawnge hminga? Ka zawhna pawh chhang lo chuan a ti daih a. Rengtei zawk chuan ngaihsam fe hian. A inhlawh a, engati nge thil hrilh dui nei mi? I neih chuan sawi la kan lo hrilh chhawng mai ang. A lo ti nghal zung zung a. Parinchhana hmel tak run chu hmu ve lo zawk a, kei phei chu min melh no lo hle. Naktuk tlaiah ka lo hruai ang cheu, inbe lawk ang. Tih leh min melh zauh pah chu rual nghal a. Rengte ila chu zai rat rat pah hian bathroom a lut daih a. Parinchhana min biak duh chhan chu ka ring thiam nghal mai. Tun thla hlawh ka pe lawk che ni lawm ni? Enga tinge hminga chu inhlawh a? Nge i hlawh hin kham lo zawk? Pawna kan din hnu chuan a rawn ti hmuk a. Ka inthlahrung kher mai. A englo nia, dik tak chuan hrilh rawih tih kha ka la hrilh lo hrim hrim. Ka theihnghilh daih a, ka tihpalh lutuk. Zep awm hauh lo chuan ka ti ringawt a, en pawh ka en tha ngam lo. Zanin a lo sawipui ngei ngei tawng che, i hlawhin kham khawp lo anih chuan ka pek belh mai ang cheu. A ti chiah chu lam ka hawi thuai a, ani pawn min lo en reng tho. A ngai lo, ka ti awmzia chu kan kham lutuk alawm, pek belh ka ngai lo. Ka lo sawipui ngei ngei tawh ang, ka tih palh a ni e. Ka ti vat vat a. Tun thla hlawh min pek lawk ni khan hminga inhlawh phal loh thu min hrilh vek tawh a. Sawipui turin min ti nghal nghe nghe a. Tun thlengin engmah ka la sawipui lo zui, ka thiam loh vek a ni. Buaina i nei em? A rawn ti leh a. Aw pangngai deuha min be thut chu ka hamhaih hman lek lek a. Mak ka ti bawk a niang. Maw? Ka ti hu a. Kan in en chiang dun hle bawk. I thawhpui te hnen atangin buai nei tawk em? A tih leh chuan a zawhna awmzia ka hrethiam ta chauh a. Hetiang em em a keini nu leh pa nei tawh lo leh nghal. Min ngaihtuahtu an awm hi ka ring ngai lo. A tawk lo ve, eng buaina mah ka tawk lo, an fel em em hlawm zawk. Ngainat awm tak chuan ka lo ti a. Dawt sawi a tul lo. An fel leh fel lo hre turin i la thawk tam hleinem. A ti deuh hmuk a, a sawi dik reng. Ka ngawi dak a, an fel leh fel loh ka hre lo tak tak a ni. Naktuk chu i hman hun hunah i hruai theih turin kan lo inruahman dawn nia, ka ti ta daih a. A hma zawn en ngur chung chuan a bu nghut a, a lungawi lohna kiam deuh hlek chuan ka ring ve ringawt mai. Zanah hminga thianten nih loh chuan mipa inleng nei lo ula, in tan pawh him zawk ang. Inleng in nei lo a nih leh darkaw hnu lamah chuan kawngka kalh tawng che. Theihnghilh mai mai tawh suh. Min en miah lo chuan a rawn ti leh a, a aw ah chuan thinrimna pakhat mah lang lo va, a duh hunah hi chuan a tawng thui ve deuh thin a nih dawn hi. Awle, ka ti tha ve mai a, ni dang ang bawkin ngawi reng hian motor hunna lam chu pan phei a, a tlan liam chu ka thlir zui vawng vawng a, keini unau tan chuan van tirh ko a ni ringawt mai. Inchhungah lutin eirawng ka bawl mial mial a. Rengtei inbual zo chu lo chhuak chiah bawk a, kan awm thei ang tih ka rin phak lohna hmunah kan awm ta chu ni a, kan inluah man ni se sang em em a, mahse ka hlawh tam thawkhat bawk nen ka hlawh chan ve chuan kan inluah man a daih a, Parinchhana zarah kan khawsak a nuam sawt hle a ni. Chutah dawrawi hlawh awm bawk a, inluah man min chawipui a, mahse tam tak inpek tir ka duh lo, a thawk hah ve thin hle a. A ban pawh bang hma lo thin. Chuvang chuan inkhawl se ka duhpui zawk a ni. Ani pawh keini ang tho a nu leh pa nei tawh lo a ni ve tho a. Dinhmun inang khata kan awm ho vang a ni mahna kan innel em em a. Unau dik tak ang mai kan ni. Zanah chuan eng eng mawni sawiin kan nui ho dar dar a. Kan kum a inthlau lutuk lo hlawm bawk nen. Kan thil sawi duh zawng a inmil hlawm hle a. Hminga hi thil sawi duh zawng leh a nuihpui duh zawng a dang deuh a. Ani hi chu mipa a ni tlat a, a awm ve tho mai. Hmeichhe pathum erawh kan inkawm ngaih hlawm em em a, unau dik tak vek ang mai zawk kan ni. Dar sawm a ri tawh a, mahse kan la meng kar hlawm a. Dawrawh in momo lo hawn teuh bawk nen thingpui kan lum hnuhnawh a. Zan rei lama thingpui in hi nuam phian a, a tha chu ka ti chuang lo. Kan ching chho tan dawn tlatin ka hria. Kawngka inkik thawmah chuan ka phu deuh zuk a. Chutiang hunah tuman kawngka an rawn kik ngai lo miau a. Midang ho lah chu room an awm daih zui. Kawngka kik thawm pawh chuan hre tawp lovang. Tunge aw? Kawngka bula ding chung chuan ka ti thluk awn deuh duai a. Tunge nih hriat hma hauhin hawn sak ringawt ka tum teuh lo. Kan zingah mipa awm mahse ka hlau ve tho a ni. Keimah, titu aw chu ka ngaihtuah chiang a, ka hriat hnu ang em em leh nghal. Parinchhan a ni tlatin ka hria. Parinchhan nang mai ni em? Nge ni lo? Ka ti tawp ringawt a. Pawn lama mi chuan nel awm fahran lo hian, Kawngkai hawng rawh, a ti chhum bung hmuk a. A aw chu ka hriat hnu ni chiang lutuk, amah parin chhan a ngei a ni. Engatinge kawngkai kalh kher a? Ka hawn sak rual chuan a ti nghal a. Chiang zet hian min en chhuk run a, mu tho hlim a ang viau leh nghal. Englo, nangman dar ka hnu lamah kalh turin min tih kha, tlaiah khan i sawi alawm. Enge lo tih dawn reng reng a, ka lo ti nghal zung zung a. Midang nen min ngaihpawlh suh, kan inang lo. Tipah chuan inchhungah chuan a lut a, a kalna tur ka lo kian ve mai a. Midang nena ka ngaihpawlh lai awm reng ka hre lo. Thingpui ka lum asin, i duh ve ang tiraw? Ka ti leh ta daih a. Tawngka min chhang lo chuan min buk khum zauh a. A awm dan atang chuan a mut a fuh teh chiam lovin ka hria. Ehe lo leng alo, momo kan ei dawn asin, ei ve nghal rawh aw, enge lo tih dawn a Parinchhan? Room atanga lo chhuakin Rengtei chuan a ti a. Parinchhana nel ta lutuk hi mak zawk, a la rei loh teh reng nen. Ka mu thei lo lawm le. A mi biak pa chuan a ti tha ve mai bawk a. Thil mak ve tak pakhat leh chu ka biakna aiin hminga leh Rengtei biakna hi chhang tha duh daih zawkin ka hre thin. Rengte, momo chu lo chhung lum zuai la, a dai chuan a tui lo vang. Parinchhan a pawi lak kep nghal dawn nia. Thingpui chawh pah chuan ka ti a. Doro-i leh hminga pawh room atang chuan an lo chhuak har lo dun hle bawk. I u nen in sawi dun tawh em? Parinchhana chuan hminga en ran chung chuan a ti a. Hminga pawh bu zauh a. Aw sawi dun tawh e, mahse intuak ve deuh ka duh a. Inhlawhna tur a awm chuan Rinni hi zu inhlawh ka duh sin. Inhlawhna ka hmu reng dawn tihna pawh a ni chuang lo va, a ti ve niah niah a. Ka sawi thiam lo. Thisen zawmpui tak tak inkawm khawm kan ang ta ber. Anih chuan ka nau hian in a sa mek a, chutah chuan inrinni tin i thawk dung em? Parinchhana chuan a ti leh ang lawi a. Tlai lamah te kha chuan inhlawh phal lo bur ang khan a awm reng sia. Ka lo en deuh hu ringawt. Duh teh reng mai. Mahse helper bak ka la ni pha lo. Cement uak phei chu ka la zei lo lutuk. Chuan i nau chuan vai mistiri chhawr em? Chhawr tir miah suh. Mizo thawh tir zawk rawh. Kan khua kan school kan sakna khan kan thawhpui tawh lawm vai ho chu. Ho te pawh hi darkar chuang thawn thiam khawp mai. Hminga chuan a ti leh bawrh bawrh a, a tawng duh ta viau mai. An chhawr ngei kha le. Parinchhana chuan a ti ve sup a, engmah sawi zawm chuang hlei lo a, Hminga pawh chu ti tho chu. Thingpui a inthei e, tipah chuan an thut khawmna lam chu ka pan a, ṭeiin ka chawi phei a, Parinchhana chu hmaah ka hun sak a, midang erawh chuan anmahni ta tur ṭheuh an la thung. Rengtei chu che chhuakin momo chhuan lum chu va la a, kan thutna bul dawhkan te ah chuan a chhawp hnuk a, a tam ang reng. Kan puar tawk dawn a nih hmel. Parinchhana ber chu mak ka ti leh tlat tawh. A sirah chuan ka thu a, a bul bak thutna tur dang awm hek lo. Tui tih hmel deuh hian momo chu ei ve a, thingpui chu in bawk a. Ka la leh turin a kut ka va tawk chu engtin mawni tak hian ka awm. Ka zam ngei pawh ka hre lo, mahse ka taksa awm dan erawh danglam thin tih ka hre chiang hle thung. Amah pawn min rawn en zawk a, kei chuan ka en rei hran lo. Midang pathum lah chuan an thil ei lai chian ngaihsak hlawm a. Ka khuh kharh kharh hnuah erawh Parinchhana chu hawisawn ve thei ta hram a. Dar 11 dawnah Parinchhana chu haw a, a mu thei lo tak tak a nih ka ring. Zan rei tawh lamah pawh la meng fih em mai. A haw hnu chuan kawngka kalh tha in ka mu zui nghal a. Khum hrang theuh ah kan mu a. Kan in luah hi chu changkang ve chiang a ni. Zingkhua lo var a, Pathian ni ni a. Kan naupan te te tanga kan tih thin angin tukthuan ei dawnah hun kan hmang a. Pathian hnenah lawmthu kan sawi deuh reng mai. Sawi reng tur pawh kan ni hrim hrim. Kawng engkima min ngaihtuahtu Parinchhana hming ka chham tel nghe nghe a. Pathianin keini ho tana Parinchhana ang mipa a lo tir chu ka lawm tak zet a ni. Hun ka hman zawh chuan chaw kan ei a. Hmeichhia tam zawk kan ni bawk nen chaw ei lai te chuan kan tawng deuh char char a. Chaw ei khamah inkhawm turin kan insiam nghal bawk a. Sunday inkhawm hi chu hmaih thiang lo a ni tawp mai. Khawpui lama kan inkhawm dan hi chu dang deuh a, thingtlang nen a kal hmang inang lo a tam hle a. Mi thenkhat erawh an incheina sang mah mah ka ti thin. Mahse sawisel thei ka ni ringawt lo. Anni chun hausa ni mai. A nih loh pawn an inhmeh talh a. Keini te chuan an thawmhnaw ang chu ha ve teila chuan kan inhmeh kher lo ang. Inkhawm kan bang a, hmelhriat leh chhung tih vel kan nei lo bawk nen inah chuan kan awm thap a, chawhnu lamah erawh chhuak turin kan insiam thung. Dar thuma rik chuan Parinchhana hmel kan hmu a, kar tir khan min hrilh tawh a, chawiah min sawm a, ama min sawm pawh ni chiah lo, a nu leh pa ten min sawm a ni mah zawk. A motor ah chuan kan chuang a. A hmah chuan kei lemah kan chuang a, a hnungah chuan midang ho an chuang bawk. A hmaa min chuan tir bik ziah chu tih than a nei ang tih ka hlau. Ni lo deuhin thil an ngaikawi awlsam thei hlawm si. An in kan va thleng chu awihawm loh khawp hian a changkang a, an hausa a, ka inhmuh tawh zawng zawng ah la mawi ber hial ang. Ka bula mite pawn bang bik chuang lo. An thlir dauh dauh ve tho a, an in chu mawi em asin. A mawi mai bakah ropui tel bawk. Motor ah thil ka theihnghilh. Min va lakpui lawk teh. Kawngka pui zawna kan din lai chuan a ti deuh thut a. Keipawh chuan ka zui ve mai a. Motor hnung lam kawngka chu hawngin thlai hnah hi la chhuak a. Mi pahnih em kalna tan chuan a ho ka ti ang reng. Min hlau tlatin ka hria. Tipah chuan kan phei leh mai dawn emaw ka tih lai chuan min chelh ding a. Motor chu ka ngheng a. Ani chu ka hmaah dingin min chhuk melh run a, kan inlen hleih khawp mai. Min hlau em? A rawn ti leh sup a, chhan dan tur ka hre mai lo. Ka kuta vawnna chuan ka taksa ti danglam leh vek tawh a, ka awm dan chu hma ang bawk chuan mak ka ti nawn leh ta. Phei tawih la, heti awm hi mawi miah lo, kan thil lak a ho si, ka tih chuan a chal chu ti chuar nang a. Hawisawnin a awm chu ka en reng ringawt a, a bak en vak tur a awm lo. Min uap hneh ve em a ni. Min ngaina la ka duh. Thum hniam ruia ti chiah chu ka en chho leh ta nge nge. A sawi tum leh sawi chhan pakhat mah ka hre lo a, kan inawm hnaih bawk nen. A rim mawlh chuan ka hnar a verh chiang hle a, ka zam ru bawk si, ka dik lo tulh tulh dawnin ka hria. Pheng le. Tih leh chetsawn chu rual a, a hnungah chuan ka zui phei ve dat dat a. Midang chuan kan phei tih lam reng an ngaihsak lo. In level chuan lo la thlir reng a, ropui an ti ve hle ni mahna le. Lo kal ru, lo kal ru. Kawngka pui lian zeta kan luh rual chuan nu pakhat hian a lo ti zung zung a. Parinchhana nu nih thu te mah chuan a sawi a. Pa pakhat lo awm chu Parinchhana pa nih thu a sawi bawk a. Parinchhana naute thleng chuan min hmelhriat tir a. A nau chiah mipa phei chuan nupui fanau a nei duah tawh nghe nghe. Inril ṭam tawh hlawm em? Hei rawn kan bawl mek a, kan peih har lo ang. Parinchhana nu, Pi Siami chuan a ti leh a. Min lo lawm thiam lutuk chu inthlahrun awm zawk. Kan lo pui ang cheu, tiin Doroi nen chuan kan che chhuak a. Rengtein min lo zui bawk a, an choka te chu pui tak a ni. Lo che hah vak duh su, kan chaw eipui tur zawk te in nih kha. Hei awmpui an awm reng alawm, lo thu mai mai rawh u. An mo ni awm tak chuan a lo ti siam siam a. An ho sak sak nen an fel thlawt a ni. Urin. Simon-a te unauin an zawn nasat che kha an hruai thla daih rawh, a tih zawm leh nghal a. Parinchhana biak danah an mo tih hai rual a ni ta lo. Parinchhana chu inchung lamah chuan a chho a, reilo te hnuah naupang pathum hi lo hruai thla a. Mipa vek an ni leh nghal. Parinchhana chuan bawr luih luih ka ti mai, an duh dun sawi a. Keini tih tur nei lo ho chuan kan en leh zuk zuk thin. Minga chu Parinchhana pa Pu Zawnga nen an inbia a, an awmna va hla deuh a, eng lam ngen sawi kan hre pha lo. Awmpui pakhat an nei a, Mo zawk chuan kan intur thei tui min thlit sak teuh a, kan chung an fel siam siam lutuk chu inthlahrun awm duh tak a ni. Awmpui nu pawh bang chuang lo, hmelhriat sa ang mai hian min be reng a. Nupa lam deuh tawh hi nia, min biak tlang nel an tum ni ber chuan ka hria. U lo phei lawk teh u. Hmingan a rawn tih chuan a lam chu kan hawi phei rual thap a. Ngawi reng hian kan phei ve mai a. Parinchhana pa Pu Zawnga chuan min lo nuih sun sun a. Puite Rengtei te, Dawrawi te mai nia, in dinhmun leh in thil tawn hi Rinan a sawi tirh khan ka lo khawngaih lutuk cheu a, in inluah chu nuam maw? Ani pui ro hi a ngawi ang ngul a, tawng lamah hi chuan min chhun lo lutuk a, in ngainat lo viau ka ring. Parinchhana pa chuan a ti nghal mawlh mawlh a, a fapa ai chuan a tawng duh deuh chuan ka hria. A nuam lutuk zawk mawle, a dawrah hial min thawh tir zui a, ka naute pahnih school kalna tur nen lam min ngaihtuah sak vek bawk a, pawisa rulh sen loh kan ba ni tiin ka lo chang thuai a. A tawp lam chu ka aw chu a zuai raih mai. Ka nu leh pa ka mitthla an lo lang tel kher bawk si nen ka hnuk chu ulh dawn der. Ka fapa hi chu ka fapa ni mah se a tawng tam lo na a, kan chhuang ve sin. Harsatna in nei lo hram ka beisei. Pu Zawnga chuan a ti leh a, hawihhawm tak hian harsatna kan neih ka ring lo. Keini ho tana parinchhana thatna hi chu engtikah mah kan theihnghilh tawh lo ang ka lo tih zawm zat a. Ka beisei loh lutuk chuan a nui ta huah huah mai. Keini pali chuan mak kan ti hlawm hle thung. Engtin maw tunah khan i ko a, parinchhan ei ti em ni? Tipah chuan a nui leh huah huah a. Sawi dik loh ka neih awm pawh ka hre lo. Ngei ka koh dan a dik lo zawk pawh ka hre tawh lo. Pathlawi a ni tho sia, parinchhan tiin kan ko ringawt mai sin. Ka tih chuan ka tawng zo chiah chu ka tawng sual tih ka inhre nghal. A ni tak e, pathlawi a ni ve zawi hman tak alawm. Mahse man chutia koh chu duh reng reng em ni? Ni lo, a duh niang. A hma pawn in ko reng tawng chu. Nui chung hian a ti leh hlauh a. Ka tawngkam hman dan a haw miah lo chu van neih thlak tak a ni. A pathlawi dan lah kha ho ang reng bawk si a. Amah ber pawh hian a chhuang lo teh sin. Nupui kha nei zuai khang lang lo sela chu a pathlawi tawp lo ang. Amah bawk chuan nui vur vur pah hian a ti leh nghal a. Ka beisei loh deuh chuan Pu Zawnga chu nel awm daih mai. Keini ve mai mai chawiah te min sawm a, kan lawm tak zet a ni. Ngawi reng a awm ai chuan tiin ka tawng chhuak sap a. Kan inthut hlat lo bawk nen ka tawng ring lem lo. Induh hun hunah in lo ei thin dawn nia. Chaw ei tih te mai mai te chu uiawm hleinem le. A tih hnu rei loah Pi Siami pawh lo thu phei ve a. Titi vawrh nghal char char a. An hausa in an inhmangaih tawn hmel bawk si. Nupa awm tak an ni. Sitting room ah chuan kan thu thap a. Zawhna min zawh piang chu tha takin kan chhang thlap thlap a. Keimah chauh ka tawng lo. Midang pawn tawng ve luam a. Doro i chen chuan ani pawh chu kan unau zinga mi emaw an ti a, a ni lo tih erawh kan sawi buai duh kher lo. Kan unau nu ang maiin kan ngai ve tho a, sawi leh sawi lo a in ang reng. Awm mai mai thiam lo chi ka ni bawk nen ka tho thar a, choka lamah a then a zar eirawng bawlpui turin ka tho a, an mo chuan a lo phal lo hmasa ber leh a. Mahse ka pui lui ta tho. Kan bulah chuan naupang infiam an lo tlan lut chen a. A nu chuan a hau ve thin tak na a, awmzia awm lem lo. An tlan kual zek zek a, an hlim hlawm viau leh nghal a. Anmahni vang chuan ka nui leh sak thin. Kha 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 Simon! A nu in a tih chuan a hawina lam hawi thuaiin naupang chu ka en nghal a. Filter on riai riai chuan a delh dawn chiang tih ka hria. Che thut chuan ka va kuah hman hram a, ka lu a thil rawn tla chuan ka lu chu ti hai nghal muai muai bawk. Awi a van zia lo em, a na em? Naupang nu chuan min rawn buaipui hmasa ber a, vawi leh khatah min delhtu filter te lo tak chu awm sawn dawr a, chu filter dah sawntu chu parin chhan a ngei a ni. I tha em? Simon, ni hlei mah ta che? Parin chhan a chuan a ti khauh hmuk a. Naupang nen chuan min tung ding a, kan din hnuah erawh ka lu chiah en thung. Khawmaw ka lo en ti pah chuan ka lu chu en dik nghal a, kei pawn ka khawih nghal a, mahse thisen ka khawih fuh tlat mai. Ka lu hai midang hriat hlau zet chuan ka ti sap a, a hai tak reng a, chutah min pawm kang thut a. Ka meng deuh kawk nghe nghe. Inchung lamah chuan min pawm chho a, ka naute min kohna chu ka hre pha reng, mahse ka chhang chuang lo. Room pakhatah min luhpui a, bawm pakhat atang chuan damdawi leh bandage a la chhuak sawk sawk a, a che vel chu ka en reng a, a tira ka lu hai muai muai pawh zia deuh tawh. Ngawi reng hian ka chal chu en dik a, Dettol ni ngei tur hi hnawih hmasa phawt a. Bandage chuan a tuam zui nghal a, chutianga na tak han tih tur a ni lo a, tuam kher chu tul ka ti hran lo. A tuam zawh chuan min en ta, kan inawm hnaih bawk si. Ka thaw lak dan thleng chuan a buai nghal vek thei. Ka tum loh deuh chuan ka hmuite chu ka pet kual vel a, a thaw rim hre pha khawpin kan inhnaih chilh a, ka buai vek tak ngial dawnin ka hria. Ka lawm e, ka ti sap ringawt a. Chu pawm a en lo chuan ka sawi a, ka en ngam rih teuh lo mai, kan inhnaih ropui si. A zia deuh tawh em? Thum hniam ruih a tih chuan. Umm zia tawh. Hetianga ka awm kher hi zia lo ngawt mai, a nuam lo ka ti. Ka tih zawm daih thung a. A thutna atanga tho chiah chu ka lawm ru veng veng. Lo zu chuk hmasa rawh. Ti leh tukverh lama phei chu rual a. Tawng tawh loin kawngka lam chu ka pan muang chang lo hle a. Min hnungchhawn zawnga ding ngawi reng chu ka chhuahsan ta vang vang. Aw lehkha ti zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak theih ni leh ta se la. A lehpekah min lo ngaihthlak sak leh vek dawn nia.